A hmasain in lo subscribe khan a dawt leh zel a ka thil post pawh in notification ah leh in home ah a lo lang zel dawn a ni. Hnuchhuina ṭih bai awm, ziaktu Sangte Renthlei. Police station a phone ri rang rang chu Police Inspector Ramtea tian koh chuan a la vat a. Hello. Hello Kulikawn Police Station a ni em? Aw ni e, enge ni ta? A lo ti a. Hei tunah mai khan nula ruang an chhar a, a rawn betu chuan a rawn ti a. A ni maw? Khawi hmunah nge chiang deuhin i sawi thei em? Inspector Ramte chuan a lo ti a. Aw, Ngaizel hnuai World Bank Road kawngpui thlangah a rawn ti a. A nih tak chu kan lo kal ang tiin a lo chhang a. World Bank Road kawngthlanga chawlh buk bulah chuan mi an awm khawm laih laih a. Nula hmeltha veng vawng tlawntlai tha zet mai chu chawlh buk chhuatah chuan an mut zan a. A lan dan chuan hliam hran em em nei awm pawhin a lang lo a, a nghawng duk kual raih tih mai loh chu. Police an rawn thlen takah chuan mipuite chuan kawng an lo kian sap sap a, Inspector Ramte chuan, Tuima chanchin hre chiang deuh in awm em? Ruang hi tu chhar nge ni le? a han ti a. Pa pakhat chu rawn pen chhuakin, Keimah hmu a ni e, a rawn ti a. Ramte chuan, Khawilai hmun ang i chhar a? a lo ti a. Hemi chawlhbuk thlangah hian tih pahin chawlhbuk thlang lam chu a han kawk a. Ramtea'n thil a zawh fiah lai chuan police dangte chuan ruang chu an lo dap mek bawk a. Ramtea chuan ruang an chharna lai chu a hmunah kalin a zuk en fiah a. Mipuiin ruang an zuk zawn chhuahna lamah a hmuh duh ang leh hnu hma han chhui theihna tur ang chi chu an lo chil bo zo tawh a. Mizote hi hnam tlawm ngai leh tanpui ngaite tanpui kawnga harh vang ve tak kan ni a. Ruang let reng khawih sawn lo a, mipui chu ti zatin han thlir ngawt mai chu thil harsa tak mai a ni bawk lah tak a, han dem ngawt chi pawh an ni bik lo e. Ramtea chu beidawng takin a rawn chho leh a, ruang chhartu pawh chu a lo la awm reng a, chumi lam hawiin Ramtea chuan, Ka pu, ruang i zuk hmuh lai hian hnu hma engtiang nge awm? Han insualna emaw, mihring han kal velna emaw a awm em? a ti a. Ruang chhar tupa Pu Mawia an tih chuan, Engmah chu tiang a awm hauh lo. Ka hriat chhan pawh khulai ruang awmna kha Japan lo buk tak tak leh hnim awm lukna hmun a ni a, hnuhma engmah awm miah lo kha kei pawhin mak ka ti ang reng viau asin, tiin a lo chhang ve vat a. Chu pa thusawi chu Ramte chuan a notebook enah chuan a ziak lut a. Police zinga pakhat lam chu hawiin Ramte chuan, Siama, eng emaw amah han hriat chian theihna turin hmu em? tiin a han zawt zui nghal a. Siama chuan, Sir, engmah hmuh kan nei lo, tiin beidawn hmel zetin a chhang a. Ramte chuan chiang leh zualin chu nula chu a han bih chiang a, a ruang awm dan han en mai chuan a thihna a la rei lutuk lo a ni ang tih a ring a. Amaherawh chu darkar sarih vel emaw liam tawh a thi a nih hmel viau a, chumi awmzia chu tukin zing lam dar thum atang dar li inkar vel a thi a nih a rinawm viau a ni. A incheina lah chu awmhmun a hak chi t-shirt lian hnek hnawk leh jeans kekawr bul malte chen vel lek a ni mai a. Chutiang ha chuan zing dar thum emaw velah helai hmun reh leh mi vei vak pawh awm tawh lohnaah hian engvangin nge kal ang? Helai veng hnai ami a ni lo tih chu chulai lo kal khawm ten amah an hriat miah lo avang chuan a chiang bawk si. A nghawng a duk kual raih chuan a thih dan chu thih dan pangai mai a nih loh zia chu a ti lang chiang a. Tlangval rual khat basketball khel a tlan kual zak zak zingah chuan Mizo tlangvalah chuan palian pawl tak leh a taksa inphut tawk zet mai chu a thiam pawl a ni tih a chezia leh a score tam tawh dan atang chuan a hriat theih a. Mahse, midang ang lo takin vawiin tlaiah hian a tawng tlemin a thiante ball pass tur pawhin a au lo a, ngawi rengin a khel ve mawp mawp a. Raymond, duh tawk ang hmiang, midang khel ve duh an awm tho a, tia thianpa in a rawn sawm takah chuan chhang lem lo mahse a chezia atang chuan a thianpa thusawi chu a pawm a ni tih a lang a. A thianpa mize inthlak thut chu mak a ti rilru viau a. Mahse, han zawh em chu hreh deuh bawk si. A tawpah chuan a insum zo ta lo a. Raymond-a bike hru fai mawlh mawlh lai chu a bike atanga lo thlir reng chungin Albert-a chuan a zawt ta nge nge a. Raymond, vawiin chu i mi zia dang hle mai a, a ti a. Chuti a mi, ka danglam hleinem. Raymond-a chuan a lo ti awlsam et avang chuan Albert-a chuan han zawh zui zel dan pawh a hre mang lo a. Tawng tuma a han an leh zuau lai chuan Raymond-a zawk chuan, Ka hman e, ka lang hmiang, tih pahin CBR bike dum tla zak mai chu a tlan chhuah tir nghal a. Tawi khawmuang lem loin Albert-a pawh chuan a um zui ve nghal a. Mission Vengthlang yma Information Centre atangin mipuite hriat tur kan han puang ange. Pu Andrew Lalsiammawi fanu Vanlalpeki chu tukin zing atang khan chin hriat loin a bo a. Tunah tlawm ngaia mi bo zawng turin Community Hall-ah chhuahkhawm tur a ni e. Chu thupuan chuan veng chhung mipuite beng a verh ngang mai. Pu Andrew hi an veng palar leh kohhran leh khawtlang tana mi tangkai tak a ni a. An khawsakin a lo zir bawk nen mite zah kai tak a ni bawk. Mission Vengthlangah chuan amah hre lo pawh an awm mang lo ang tih tur a ni a. Chumi rual chuan a fanu Peki fel zia leh hmelthat zia an sawi tel ziah bawk a. A pa hnungzuia khawtlang leh kohhran tana mi tangkai tak a lo ni leh zel bawk nen Mission Vengthlang mipuite thin a thawng hle pawh an mawh awm lo e. Pi Zavi chu a fanu room ah chuan beidawng leh mang ang tak leh tap teuh chungin a thu a. Chutih lai chuan sitting room lama thu te chuan, Pi Zau, lo phei teh! tiin hmanhmawh hmel zetin an rawn au a. Pi Zaui pawh hmanhmawh fe in a chhuak vat a. Sitting room a thu te chuan TV lam chu an lo hawi thap a. Ruang chhar, nula kum 20 mi vel ngo lampang, fit nga leh inches li vel a sang, jeans kekawr bul leh t-shirt pawl ha chu Ngaizel, Wallbank Road, kawng hnuaiah chhar a ni a. Tunge a nih hriat a ni lo a, tunah hian Civil Hospital mitthi dahna inah kawl mek a ni. Pi Zavi chu a tap nghal rawih rawih a, Puanrua pawn intih pachan har a ti hle a ni tih a hmel atang chuan a hriat reng a. Phone ri rang rang chu a hre lo nge ni, Ramtea chu tukverh lam melhin a ding ran a, a rilru a kal ding hle a ni tih a hmel atang chuan a hriat theih a. Sir, phone a ri a nia, An rawn tih takah chuan rang takin phone chu a la a. Hello, hello ka pu, aw enge ni ta? Sir, ruang kha tunge nih kan hre tawh e, hei a chhungten an rawn finfiah chiah a, an rawn ti a. Tunge ni a? Inspector Ramte chuan a lo ti a. Vanlalpeki, Pu Andrew Lalsiammawi fanu Mission Vengthlang tiin a rawn chhang a. Aw, ruang kha lo zuk zui rawh u, kei pawh ka rawn kal nghal ang. Phone a dah a, hmanhmawh fe in a tlan chhuak nghal a. Pu Andrew te kawtah chuan nula tlangval an lo khat thup a, ruang pawh thleng tawh a ni tih hriat takin lungchhe tap thawm ngaihnawm lem lo tak a hriat theih bawk a. Ramte chuan tih tur pawimawh tak a nei a ni tih a hria a, chung mipui lo thu te chu ngai pawimawh duh loin inchhung lamah chuan a lut nghal a. A ṭhui hruai lo thu ṭham te chu eng emaw zawh hnu chuan patling lungchhia insum tih hriat tak kun deuh ngar puan rua chu eng emaw a hrilh a, an pahnih chuan inchung lamah an inzui chho ta a. Ramte chuan, Pu Andrew, hei in fanu hi a lan dan maiah chuan mi kut tuar a thi niin a lang a, chumi chungchangah chuan zawh duh che ka nei a ni. A hun vak lo pawh a ni maithei a, mahse police ten rang taka hma kan lak theihna atan i puihna kan mamawh a ni. A han ti a. E, ni e a, i duh chu min zawt ta che, a lo ti a. In fanu hi engtik nge i hmuh hnuhnun ber? tiin Ramte chuan a han zawt a. Nizan dar sawm vela committee ka ban khan a ruang an chhar laia thawmhnaw hak kha hain TV a lo en a, tiin a lo chhang a. A tawngkam han hman vel dan atang chuan pa invawng fel thlep thlawp leh thu dik duh mi tak niin Ramte chuan a ring nghal a. A nih leh, nangmah lamah emaw, Peki lamah emaw, mi huat thu han sawi emaw in nei ni hria em? tiin a han zawt leh a. Ka hre miah lo mai. Amah Peki tak phei chu thenrual pawh kawm tam lo tak leh mi nun nem, mi huat thu sawi ngai lo tak a ni a, mi pawi a sawi ka ring lem lo a. Keimah lamah pawh han hmeh bel tur engmah ka hre lo. Kohhran leh khawtlang lama kan inhman ve na lamah mi pawi kan sawi te nih ngawt loh chuan A tawngkam chhuakah chuan hnukulh teuh chunga sawi a ni tih a hriat theih a. Ramtea pawh chuan zawhna han zawh thui vak chi pawh niin a hre lem lo a. A nih ka pu, Peki room chu min entir ta che, a ti a. Puanruat chuan chhang lem loin a bula kawngkhar chu a han hawng a. A chhung bungraw awm atang chuan Peki room ngei a ni ang tih Ramtea chuan a ring thiam mai a. Puanruat chuan a mittui a hru zauh a. Hei hi Matei room chu a nih hi, a ti hniam raih a. Ramtea thung erawh chuan Puanru thusawi lam ai mah chuan inchhunga thil awm vel chu a lo thi thlaiin a lo zir kual a. Tharum han thawhna hnu hma awm engmah hmuh tur a awm lem lo. Khum chu fel takin a inthlep a, khum chungah chuan mutna hnu ni awm takin khum laihawla puan te chu a tawm deuh a. Tukverh lam chu a han bel chiang deuh a, darthlalang pakhat chu thar deuh bik khian a lang a. Ka pu, darthlalang hi inthlak em? tiin a han zawt a. Aw thlak e, mahni lawkah Matei room rem felin a ti keh palh a, a vai hian kan thlak thar nghal chauh a, mak tih hmel takin a lo chhang a. Ngun leh zualin darthlalang chu a han bih a, darthlalang dangte ai chuan a fai mai bakah a dalna atana perek kilh pawh pahnih lek a awm a. Ramtea chuan a notebook ah chuan eng emaw ziak kai a, tukverh kawngkhar chu a han hawng a, a han dak chhuak a. Mihring tana han lawn maina remchang a awm hauh lo tih a hmuh chuan a rilrua lo beisei ang chu a ni dawn hauh lo a ni tih a hre nghal mai. Mahse uluk leh zualin tukverh vel chu a han en kual a. Frame leh cement bang inzawmna laia pheikhawk hniak ni awm tak lang chu ngun fe in a han bih a. Mahse chutiang hniak awm a dang reng reng a hmu hauh lo. Chulai hmunah te chuan pheikhawk pakhat hnu a lang a, chu pawh vawi khat va tlawh zeuh na ang chauh hian a lang ve a. Kawngkhar darthlalang an vuah tum a, an rahna ni mai awmin a lang. Mahse, mi thil chik mi tih takah Ramtea chuan uluk fe in a han bih chiang a, pheikhawk hnuah chuan chiang vak lo hian Puma company siam a ni tih hriat takin sakei zuang lai lem hnuaia Puma tih inziak chu a lang riai ruai a. A pawimawhna a awm teh chiam chuan a ring lo na a, a note ah chuan a ziak ve ta tho a. Awmze nei nia a rin loh chhan pawh tukverh atanga misual rawn lut ni ta se, hniak pakhat chauh a awm dawn si lo a. Chu bakah, mihring tana han lawnna mai tur pipe emaw remchang dang pawh a awm bawk si lo vangin mihring pangai tan chuan han lawn theihna tur chi niin a lang lo a. Hmun dang atanga luh ruk ngaihna lah awm theihin a lang si lo. Puanrua chuan ngawi rengin ramte che vel chu lo en reng a. Tun atan chuan duh tawk rih ang aw. Lo lungngai lo ula, in fanu thihna mawhphurtute chu kan man chhuak thuai ang. In mipuihna erawh kan la mamawh zel dawn a nia, Ramte chuan a han ti a. Ramte chuan room chu chhuahsan mai tumin a han inher a. Tlai lam ni tla turin tukverh atanga a rawn chhun en raih maiah chuan eng emaw tle zeuh khum hnuai mi chu a hmu rang kher mai. Kal mai tuma a inher hnu chu a rawn let leh a, khum hnuaia phone tla bal mai chu a hmu nghal a, ngun thluk fein a han bih ngial a, Puanrua chuan a lo thlir reng ringawt a. A duh tawk a en tawh ang tih hnuah phone chu a han la kang a, a ipte a, a ipte tak te a kenah chuan a khung ta a. Computer a hla in play raih raih chu a control tupa ina hla thlan kual dan atang chuan a hun tawn awm ang chu a ngaihruat theih mai. When was the last time you thought of me? Or have you completely erased from your memory? Tia Adelie a zai raih raih lai chuan zawi hmel leh hmel hlim lo zetin Raymond-a chu chair-ah chuan a thu zawi ngiai a. An intawn atanga a tun dinhmuna awm tak dan zawng zawng te chu a chhut neuh neuh a. Nizan maia an inhauh dan te, a message tawn te chu a chhiar kual nauh nauh a. Mahse tunah chuan engkim a danglam zo tawh si. A phone a conversation chu a han chhiar a, ama thawn chhuah ngei message chu amah ngei pawhin a duh loin a tawngkam hman chu a ti lutuk mah mah niin a hre ve tho a, mahse thinrim lai a ni miau a. Nangni ang hmeichhe lep ler mai mai hian min hnaih lo mah ula pawi ka ti lo e, thi tlak in ni, tia message a thawn chu a lo dawngtu tan chuan pawmzam mai chu a har ve khawp ang le. Ramtea chu room tukverh ah a dak vang vang a, a lehkhabu te a thil ziah chu a en leh zauh thin a. A rilru chuan thil chi hrang hrang awmze nei thei nia a hriat te chu a han rem khawm a. A lan dan maiah chuan Peki kha hruihrual fei taka reh hlum niin a nghawng duk reh atang chuan a hriat theih phawt a. Mahse, chu ringawt chuan a hnuchhui lai chu a tifiah chuang hauh lo. Tukverh darthlalang keh khan awmzia chu a nei ngei tur a ni a, mahse, kha tukverh kha tih keh lo ni ta teh reng pawh ni se tuin nge ti keh ta ang? Bangah khan engtin emaw lawnin tukverh darthlalang kha ti keh pawh ni teh reng se, cement bangah khan hnu hma eng emaw tal chu a awm tur a ni. Mahse, pheikhawk khing leh lama vawi khat rahna hnu chauh lo chu engmah a awm si lo. Tukverh atanga mihring lut pawh lo ni teh reng se, tukverh darthlalang keh thawmah chuan Peki kha a harh ve ngei ang. A nih loh vek pawhin a la muhil hman lo pawh a ni thei a. A chhan pawh a pa committee a ban khan dar sawm chuang a ri tawh a. A ruang awm dan han en khan chung hun lai bawr vela thi chu niin a lang si. A la meng angah ngai ta ila, thawm chu a nei ngei ngei dawn a, chu chu a chhungte dangin an hre ngei dawn si a. Engtin emaw thawm hre loin lawm ta pawh ni se room chhunga hmel hriat ngai hleih loina a rawn khawi nih chuan ṭan a lo khawh ve ngei ang. Mahse chutiang hnu hma engmah a awm chuang si lo. Thil pakhat lawm thei chu an in aṭanga ama thua chhuakin hmun fianrialah miin an lo that pawh a ni thei. Mahse, chu pawh chu thil rin har tak a la ni cheu. A pa nen an inhmuh hun leh a thih hun ni awm leh thil awm dan chu a inpersan tlat si. Engpawh ni se, a hna hmasa ah chuan Peki te in kha chiang leh zual zawk a va enfiah leh a tha berin a hria a. A sikret zuk lai ral tawh lamin a kut a urh sat ham ham chuan a ngaihtuahna kal ding lutuk chu rawn ti bo in inbual fai turin bathroom lam chu a pan ta a. Raymond-a chuan a phone ri rang rang chu a han la kang a, Hello. Aw Albert, enge ni ta a? Raymond, i hre tawh em? Eng chu maw? Peki kha a rawn ti a, Enge a? tiin Raymond-a chuan a han zawt let a, I hre lo tak tak a mi? Hrenang, nizanah khan kan inthen tawh, Raymond-a chuan a han ti zui a. Peki kha a thi a, Albert-a chuan a rawn ti zui leh a, Eng maw? Peki kha a thi a, a ruang pawh Ngaizel hnuai Wallbank Road bypass kawngah khan an chhar, a rawn ti ta. Albert, dawt sawi miah suh aw, Raymond-a chuan a ti a. Chutiang te dawt sawina chi a ni ami? Albert-a chuan a lo ti let a. Engvanga thi nge? Mi thah a ni awm e, tiin Albert-a chuan a lo chhang a. Raymond-a chuan engmah sawi zui tawh loin a phone chu a off hmak a. Dan rual loin a mit atang chuan a mittui a luang zawih zawih a. Hmangaihna avanga mittui chu. Peki, Peki. Ni e, he nu hi a ni lawm ni, a hmangaih hmasa ber leh a la hmangaih awm chhun kha. Nizan maiah khan thik thu avangin an inthen kha a ni a. Mahse, hetiang hian vawi tam tak an inkar a buai tawh a, an inzawm leh zel kha a ni a. Mahse, tun tum chu an inkar a khik zoh ber tum a ni a. Chu khizau chu kumkhua atan a khi hlen tawh ang. Engtikah mah siam thatin a awm leh tawh ngai lo ang. Enge tih tur ber pawh hre loin bike chahbi chu la in hmanhmawh takin a tlan chhuak a. Bike rum ham ham thawmin a zui a. Mison vengthlang lamah chuan kawh fe in a tlan liam zui nghal a. Peki te in a thlen hma chuan motor a tam em vangin a tlan zui thei ta bik lo a. Bike atanga chhukin ke in Peki te in lam chu a pan a. Police pathum rawn chho mek te nen chuan an intawk a. Ramte chuan chu tlangval hmanhmawh hmel taka kal hlawk hlawk chu a en zui vang vang a. Ramte chuan zing ni chhuak sarah chuan hnathawh tur a nei a, a tih fo thin danin tukverh ah dakin ngun takin a hnuchhui lai chu a ngaihtuah nawn leh a. Nimin lam Peki teina zuk enfiah khan thil tangkai tur engmah an hmu chhuak si lo. An hnuchhui lai chu sahliam chhui. A hniak hloh tak daih ang mai hian chhui zui zel dan tur chu a buaithlak tak zet a. Khawi lam nge hnu chuan a kawh a, khawi hmunah nge tawp ang tih chu hriat har tak a ni. Zanlai pelh lam tawh mah ni se, Aiten car rawn tlan mek a chuangte chuan mut an la tum hauh lo tih an zawh mek kawng atang chuan a ti fiah a. Hla play thum dup dup chungin an tlan fua fua a. Car chhunga chuang nula no nalh zet mai leh tlangval pathum te hmel chuan biakin an ngaina lo tih a hriat mai. Sikret fawp huam ham chungin motor khalh mek tu nula chuan, Sawma, zanin kan tam dawn em? Thu pe aw zawk mah hian a han ti a. A hnung seat a thu tlangval lian lampang samsei nguau mai, pawisak neih loh hmel zet chuan, Mi pakhat tih lo chu an lo kal vek ang, a lo ti a. Tunge lo kal lo tur chu? Chu nula chuan a han ti a. Dawrpui veng thar ami kha? A lo ti a. Enga ti nge? Tiin a han zawt leh a. Kem a lut. Kem a lut a! Tiin a bula thu tlangval pahnihte chu zam ang kheng hian an lo nui tlawr tlawr a. Car chu a ding chaih a, an tum ram chu an thleng ta. Cross var lianpui chu thim zingah pawh a lang var vu a. Chumi lam pan chuan chung mi pali te chu an inzui chho a. Kham kar kawng chhengchhe zetah chuan awlsam zetin an kal zung zung a. Chho zawnga thui fe an kal hnuah chuan a chhuk zawngin rei lo te an kal leh a. Thing lianpui karah chuan bak dum lian fe fe an thlawk luap luap hlawm a. Rei lo te hnuah chuan bati eng thliai hi a lo lang a. Chung bati alh phe vet vetin a en chinah chuan mi pali panga vel an lo thu kual a. An hmel enin an lo upa lo hlawm hle tih a hriat theih a. Chung mi pali lo kal mek te an hmuh chuan an ding siau a, an zinga pakhat chuan, Dark Angel, in lo thleng thei maw? a lo ti far a. Vani chuan chhang lem loin, Engkim in lo peih fel em? tiin a lo zawt let a. Aw peih fel e, tiin an lo chhang a. Inthawina chu tan ang le, Vani, Dark Angel an tih chuan a han ti a. Chulai hmun awmte chuan arsi kilruk nei lem inziak ang thlap a, arsi inchhi chu kut insuih zawmin an din hual a. A lai ding Vani chuan thu a chham mawlh mawlh a, amah din hualtute pawn a rualin thu eng emaw an chham rual a. Nasa leh zualin thli a rawn thaw a, bakte chik ngur ngur chungin an thlawk luap luap hlawm a. A hmangaih leh duh ber chuan tunah chuan Lidaiah a zal san tawh a, an inthlah dan lah chu hmangaihte inthen tur inthlahna atan chuan duhthu a sam hlawl si lo. A sam thur bam leh a hmel dang bam atang chuan zan lamah a mu tha lo hle a ni tih a hriat theih a. Darkar khat zet a melh ngai a melh tawh a ni tih pawh a hre hauh lo. Tunah hian nili chhung zet chaw a ei tawh lo tih pawh a ngaihtuah hek lo. A na em a ni, hmangaih te chan zawng. Door bell ri rang rang chhawn turin Pi Remi chuan kawngkhar lam chu a pan a. A beisei hauh loh police hmel a hmuh chuan a hmel chu a chi ai niai a. A, enge ni ta? Raymond Lalthansanga te in a ni tiraw? tiin police ho chuan an rawn zawt a. Aw ni e, enge ni ta? A nu ka nia. Tiin a lo chhang a. Ka pi, i fapa chu awm chuan office lamah hruai kan duh a, an ti a. Eng thilah maw? Engvangin maw? A lo ti ha a. A, ka pi, amah chu awm hrim hrim em? Ramte chuan a ti daih a. Aw awm e, mahse enge thil awmzia? A lo ti a. Ka pi, Mission veng nula tual thih thu ah kawm lawk kan duh mai a nia, Ramte chuan a ti a. Tualthah thupuai maw? Enge awmzia? Pi Remi chuan a ti bah nak a. Ramte chuan dam dap hian, Ka pi, hlauhthawn awm tur a awm lo e. Thu ka han zawt fiah mai dawn alawm. Fel taka kan zawhna te chhang a nih phei chuan a rawn haw leh thuai ang. Khawiah nge mah chu? a han ti a. Room lamah a awm, ka han ko ange, Pi Remi chuan a ti ve ta a. Pi Remi leh a fapa lo chhuk mek chu Ramtea chuan ngunthluk fahranin a lo en a. Raymond-a hmel thu thal mai leh a sam thur chap mai leh a hmuihmul hun rei tak meh tawh loh tih hriat tak te chu a hmuh hmaih hauh lo a. Pi Remi chuan a fapa chu ngaihtuah viau mah se han tih dan vak tur a hriat loh avangin a fapa leh police te inzui chhuak mek chu a en liam ringawt a. Raymond erawh chu tawng thei lo ang maiin a awm a, awm tura an tih dan ang angin a awm tawp ringawt mai a, engmah a zawt lo a, engmah a sawi hek lo. Police station pana an tlan liam lai te chuan a mitin a hmuh phak loh ram hla takah a rilru chu a awm tlat si. Pindan zau lem lo takah chuan, Raymond, i tha maw? tiin Ramte chuan a han zawt a. Raymond-a chuan a rawn melh zawk a, mahse chhang lem lo chuan a en ngai chu en leh tlawk tlawk a. Raymond, thu thenkhat han zawh lawk che ka duh a. Chhana aw ka reng reng a la dawng chuang lo. Raymond, Vanlalpeki kha i hria tiraw? Chu hming chuan Raymond-a chu a kai harh zawk hian a hriat a. Ramte lam chu a rawn en a, a bu nghat a. A nih leh, i bialnu ni tiraw? tiin Ramte chuan a han zawt leh a, a lu a bu leh nghat ringawt a. A nih leh tunlai tak hian in inkar hi a tha vak lo tiraw? tiin a han zawt leh a. Mahse, chhana reng reng a awm lo. Room te reuh te chu a reh tlawk tlawk a. Ramte chuan Raymond-a lak atang chuan engmah a hmu chhuak dawn lo tih a hre chiang ta. Tih dan thlak a ngai tih hriain a aw nel awm tak chu tawngkam chang fek fawkin, Lalthazual, ngaithla rawh. Vanlalpek nen hian hun rei tak in inngaizawng tawh a, i inhmangaih hle ni pawhin a lang. Mahse tun hnai maiah i inkar chu a buai ta a, a chhan pawh mi pakhat thik deuh i nei a. Sawifiah tura i phut angin pekin a sawifiah thei si lo a, in inkar pawh a tawp phah ta. Nang hian Vanlalpeki chu i that a ni, a ti fiak thak a. Raymond-a chu a ding nghal at a, a mitmeng lungngaihna avanga thim raih chu thinrimna in a rawn thlak a, Ramtea chu hnai set sawtah a melh kalh a. Ka that lo, thinrim avangin a aw pawh a sai dat dat a. Ramtea erawh a kiai sak a, a tum chu a hlawhtling dawn tih a hre mai. Ramtea chuan Peki phone a room a mi a lak ngei mai chu a rawn phawrh in, En rawh, i message hi kan chhiar ange, lo ngaithla rawh. Nangni ang hmeichhe lep ler mai mai hian min hnaih lo mah ula pawi ka ti lo e, thi tlak in ni. Raymond-a message ngei mai chu an chhiar chhuak ta a. Raymond-a chuan Ramtea phone ken chu a en vawng vawng a, chu phone khaina tawp lama hawrawp nalh fahran a ar inkhai nal nal chu Ama pek ngei kha a ni tih a hai lo. Dan rual loin hmangaih avanga thinlung kehsawm avangin a mitah chuan mittui a luang ngiai ngiai a. Aw nem ban chat hian, Ka pu, ka that lo. A thih ka phal hek lo. Ka phal lo asin. Ani kha ka hmangaih tak zet asin, a ti a. Ramtea chuan dawt a sawi hauh lo ang tih a ring a, mahse, hriat belh duh tam tak a la neih te zawh belhna hun tha tak a ni tih hre rengin aw nem deuh zawk hian, A nih leh, nangmahni pahnih inkar avanga midang tih lungawi loin nei tawh em? a han ti a. Raymond-a chuan, Neih awm pawh ka hre lo, hun rei tak lo inzui tawh kan nih avang hian khawi hmunah pawh kan pahnihin kan inkawp chawt a, midang tumah kan ngaihtuah ngai lo bawk, a lo ti a. A nih leh amah emaw, nangmah emaw, lo ngaizawngtu emaw chutiang chi chuan awm em? tiin Ramte chuan a han zawt leh a. Keimah lamah chuan an awm awm ka hre lo a, Peki pawhin chutiang chu a sawi ngai lo, tiin Raymond-a chuan a lo chhang a. Ramte chuan a tawk thawkhat viau tawh a hriat avangin constable pakhat chu ko lutin Raymond-a chu an inthleng thlah turin a ti ta a. Raymond-a te chhuah hnu chuan chair-ah chuan a thu hnawk a. Engmah hmasawnna leh an hnuchhuina han pui theitu tur engmah a hriat belh ta chuang lo bawk si nen, beidawn hmel takin a indawm kun reng a. Ramtea chuan chu tlangval khawngaihthlak tak chu han kawm zui dan tur pawh a bang bo ang reng hle a. Kar khat zet chaw a ei tawh lo a, a taksa pawh chau tak zet tawh. A khumah chuan a melh ngai melhin che lo chang loin a mu reng a, a khaw hmuh fiah lo riai chuan a thil en lai pawh chu a hmu hauh lo tih a hriat a. A thinlung chuan hmun hla tak, hun liam tawh hnu a chhui let a, a hmangaih thlan hnuai zalh tawh hnu chu a hmaah ngei chuan rawn dingin a kut no nalh tak zum sang mai chuan a hmai chu a rawn khawih a. A aw tham no tak chuan Raymond tiin a rawn ko a. Raymond-a chu a hawi chhuak a, Peki ngei mai chu a khumah chuan thu-in amah en chuan a lo nui sei a. Peki tiin kuah mai a han tum a, mahse Peki chu tho nalh a. Raymond, tunah chuan thihna in kan kar a dang tawh a, mi hrang kan ni tawh. A aw chuan room chhung chu a fan riai riai a. Peki, ka hmangaih che sin, lo kir leh hram rawh. A han ti a, Raymond, kei pawhin ka hmangaih che sin, ka hmangaih reng bawk ang che. Mahse, tunah chuan kir leh thei ka ni tawh lo. Hring nun hi puitling takin hmachhawn la, keimah vangin intihreawm tawh suh. Misual chu zawng chhuak la, i hmangaih thihna thlentu chu a phu tawk hremna pe ta che. I nun hlui chhui la, chutah chuan chhanna i hmu ang, a lo ti a. Raymond! Raymond! Tia a nuin a rawn sawi nawk nawk rual chuan Peki chu a tawlh hla delh delh a, a hla tial tial a, a ral ta. Raymond-a chu a harh hlawl a, a nu mangang hmel taka lo sawi mek tu chu a hmu a. Peki thi tanga a kar thumna a ni ta. Raymond-a pawh pangngai takin nun a hmang chho ve tan thei tawh a. Fim takin a rilru pawh a hmang ve thei tawh. Tuin nge a hmangaih a hun hmain he khawvel atangin lak bo sak? A hmela thinrimna leh phuba lak chakna lang chhuak chu tuin nge dem bik ang le? Mi tu pawn kan hmangaih te vang chuan khawvel pawh kan do ngam thin a ni lawm ni? Ka zawng ang. Ka hmangaih i thihna hi a tawpna tur a ni lo. A tawp lo ang, tiin a phun mawlh mawlh a. A kut chu var rawt khawpin a hum ruh a. Thli in kawngkhar a chhem rik thuaiah chuan a ngaihtuahna ram atang chuan a harh chhuak zawk a. Kawngkhar chu a inkalh that loh avanga tukverh inhawng chu khar tha turin a pan a. Nichin lawka arsi lan tam teh reng nen. Tunah chuan van chu chhum dum duk pui puiin a khat vek tawh a, rei lo teah ruahmal lian pui pui a far nghal fuap fuap a. Highway to Hell, ACDC ho sak ngaithla mek tu chu chutiang hla han ngaithla awm hmel pawh pu lo khawp a duhawm a ni lawih si. A chezia chu a dam thlup hian a lang a, mahse a thil tum erawh a rapthlak hle thung. A khum bula bati awmza nei taka chhit kual vek hnuah a room chu a ti thim vek a, bawp khawkher thu in a phun mawlh mawlh a. Chhungril atanga kotu awm chu haider rual a ni lo, a pheikhawk chu a bun mawlh mawlh a, room tukverh chu hawngin feet 24 vel laia sang ni mahse awlsam tein a zuang thla thuai a. Chulai hmuna mi lo nghah tur neia a inhriat tlat avangin a han ding ren rawn a, Royal Enfield tlan ri tluk tluk a hriat rual chuan a nui sak a. A bula bike rawn ding chatah chuan engmah pawh sawi lem loin a thu kai nghal a. Bike khalh mektu chu a hre chiang em em a, zawhna pawh zawh a tul a ti lem lo. A kotu thupek zawm chu an tih tur a ni mai. Thli a thawn a tulh tulh a, vani phun ri pawh a rang tulh tulh a. A awt sin rat chu thil dang pawlhtu a awm a ni tih hriat takin a thum chher tuak a. Room chhunga lehkha a awm ho te chu thli chuan chhem darh chum chum a. Thawk leh khatah bati zawng zawng chu a thi hmak a, a thum ṭeng chhuai maiin. That rawh u! A tih rual chuan chung tlangval pahnih chuanna bike chu a kawi zawk a. An lo tlan pelh tawh lamah chuan an kal lam aia chak zawk mahin an tlan let a. Ruah sur ri buan buan karah chuan Raymond-a chuan ngawi rengin darthlalang phen atang chuan pawn lam a en a. Ruah sur buan buan kara kawl phe zawr zawr chu ngaihtuah bik em em pawh nei loin a thlir reng a. Kawngkhar ri thuai chu a en vat a, nichin lawka a khar that vek kawngkhar chu a lo inhawng huau a. Raymond-a chuan mak a ti ang reng viau a, uluk taka a kalh hnu ngei mai kha a ni si. Kawngkhar inhawng chu a pan leh a, a ngai ang bawkin tha takin a va kalh leh thlap a. Mut mai tumin a khum lam chu a pan a, khumah chuan muthilh pawh la tum em em lo chuan a rizai delhin a mu zan a. Ruah lah chu a sur bur bur a, tuihawk luang ri hum hum karah chuan eng emaw thawm hi hre deuhin a inhria a, a beng chu uluk fe in a han dawh a. Ruah sur bengchheng karah chuan tu emaw mang ang au thawm ni awm tak chu fiah lo ruai hian a hria a. Leimin emaw, chhiatna eng emaw a thleng a nih ringin a khum atang chuan rang takin tho nghal vat a. Nichina a dinna tukverh bulah chuan a va ding a, parda chu keuin pawn lam chu a va bih a. Engmah thil danglam a va hmu chung si lo. Rilru nuam vak lo chuan khumah chuan a mu leh a. Rei pawh a la mut hma chuan thawk leh khatah tukverh kawngkhar chu a intheh hawng thuai a. A inhawn nat luat avangin darthlalang chu a keh chuai a. Raymond-a chu rang takin a tho nghal awt a. A lam pana mi pahnih rawn tawlh phei fua te chu a mu hman tawk a. A hrawk a rektu hrui chu a vuan a. Mahse a hnung lam atanga rawn nemtu chuan a nem nat em avangin a tal chhuak mai thei si lo a. A hnung lam atanga rawn dawmtu chuan a beng bul setah rawn kun hnaiin, I bialnu kha ka reh hlum a nih kha, nang pawh i thi dawn, a rawn ti a. A tawng zawnga thil rim chhe zet mai chuan a luak a ti chhuak thei hial a. Chu tawngkam hriat zet chuan Raymond-a mita thinrimna mei alh chuan a taksa a fan a, theihtawp tak meuhin a nghawng a rektu hrui chu a pawt a. Amah tlem a kun hniamin a han phih vak a, a hnung lam atanga rektu chu hma lamah a phih leng lawp a. Amah lo dawm mektu pawh chu theihtawp tak meuhin a han vai kiang a, bangkil lam deng rawk khawpin a vai fuh a. Chu chu chuhin remchangah lahin a han insiam rem a, chung mi pahnihte chu a han en chiang a, a mak ti lutuk chu a kat dawrh nghe nghe a. An hmel chu hmuh theih loh khawpin a dum a, an mit tla ru leh an ha sen sung te chu chiang takin a hmu thung. An fapa room a thawm ri dawt dawt chu hriain Pi Rinsangi te nupa chuan rawn tlan chho a, room kawngkhar in kalh tlat chu an chum dawt dawt a. Room chhung lamah erawh chuan Raymond-a chu amah thah tumtute chuan khumah chuan bawhbetin a hmaa an tih dan ngai bawkin Raymond-a nghawngah chuan hrui hrual fei zet mai chuan rehlum ngei tumin an pawt fan fan a. Raymond-a pawh theih tawp chu in tang mah sela tunah chuan a dinhmun chu a chau hle a ni. Pu Liankima chuan a theih tawp tak meuhin kawngkhar chu a han nem a, a ri rawp a, amah pawh a tlu lut rawp a. Thil dum eng emaw phe deuh zuai mai lo chu engmah a hmu hman lo. A hrawk dawm chunga khuh bawrh bawrh a fapa chu a pan nghal a. Pi Sangi pawh chuan Raymond-a lam chu a rawn pan a. Mama, eng nge ni ta? Mahse, Raymond-a chuan a hrawk a dawm a, a khuh bawrh bawrh a, a luak zui a. Pu Liankima'n, Nu i, tui han la teh! Hlauhthawn hmel taka a tih rual chuan Pi Sangi chu room atang chuan a chhuak nghal a. Rei lo teah tui vawt tha tak mai leh a intur no nen a rawn let leh thuai a. Raymond-a chu an han intir a, lem harsa ti hle a ni tih a hriat theih a. Minute sawm vel an thut hnu chuan Raymond-a hrawkna lutuk pawh chu a reh ta deuh a. Thil lo thlen dan chu a han sawi a, a nu leh pate chuan mak an ti hle a ni tih an hmel atang chuan a lang a. Han awi lo ngawt dawn se an fapa awm dan atang chuan dawt a sawi mai mai a nih chu a rinawm bawk si loh. Pu Liankima chuan, A, engpawh ni se police i ko phawt mai teh ang u, a ti ta a. A pa thusawi chu lo zawmin Raymond-a chuan, Kulikawn Police Station kha phone rawh u, a lo ti a. Nga ti kher maw? A aia hnai zawk pawn awm reng alawm, a pa chuan a ti a. Raymond-a chuan, Ka thil tawn kha pek i thihna nena inkaihhnawihna nei a ni tlatin ka hria. Pek i thihna chungchang chhuitu pa ngei kha lo kal nghe nghe se ka duh a ni, a lo ti a. Thil tihawm tak nia hriat avangin Pu Liankima chuan Kulikawn Police Station chu a phone ta a. Kawngkhar in kik ri dat dat thawmah chuan Pi Sangi chu tho vat a. Ramte leh Police dang pathum te chu pawnah an lo ding hram a. Pi Sangin, Lo lut ru, a tih rual chuan inchhung lamah an inzui lut a. Raymond-a room lam chu an pan chho zui ta a. Room a luh veleh chuan Ramtea chuan uluk fe in room chhung chu a han enkual nghal a. Tukverh la inhawng hiai mai chu a pan nghal a. Pawn lam chu uluk fe hian torchlight ken chuan a han enkual a. Pawn lam veranda ah chuan a ding chhuak a, hnuai lam bang chu uluk fe in a han en a, eng emaw a ziah zauh hnu chuan a rawn let leh a. Ramte chu ni danga tih thin dan ang bawkin pawn lama tlang bawk thlih thliah chu thlirin a dak vauh vauh a. Tun hi Vanlalpek i thir tanga thla khat liamna a ni tawh a. Media kal tlangin mipui ten police hnuchhuina muang lutuk an dem thu an aupui chuah chuah a. Office lam an hotute pawhin an kam khat hial tawh a, mahse, engmah hmasawnna tih tham a la awm si lo. Peki thattute bawk khan a bialpa Raymond-a thah an tum a, mi pahnih an ni tih bak engmah hriat belh em em a awm chuang si lo. Misualte lah chuan an hnu an thup thiamin chhui zui ngaihna awm lo lekin an hnu hma an thian fai zel mai bawk si. Chu ramhnuai pilrila mi pathum awmte chu an ngawi ṭhiap a, tlangval lian thelthawlh pahnihte chu ngawi rengin an ding kun ran a. An hma a ding hmeichhe pian nalh leh duam zet erawh chu a lawm hauh lo a ni tih a hmelah chuan a hriat reng a. A mitmeng mei anga de sawr sawr mai laka ṭang chuan tlanchhiat mai pawh thil chakawm tak a ni ngei ang. Engvangin maw inhlawhchham a, lak tlak loh lutuk, a ti vin tuar a. Chu aw chuan a nawmna ruam chu a khawk rum rum a. Dark Angel kan tih palh a ni. Tih palh a? Engvangin nge inhlawhchham? a ti leh tuar a. Rehlum tuma kan beih laiin theih tawpin a tang ve a, min bei let a, a tal chhuak ta lawm, an ti a. Nep lutuk, pahnih pawhin in hneh lo maw? Chhanna reng reng a awm lo. Chu ramhnuai chu a reh vawng vawng a, Vani chuan chemte hriam tha zet mai a han phawrh a. Tun maiah chuan chet thawh nawn chi a ni tawh lo ang. In nep lutuk avangin thla hnih khat chu kan nghah leh phawt a ngai a ni. Inthawina tur buatsaih rawh u. Thupe aw zetin a han ti hrak a. Arsi kil ruk nei te deuh parukin a hual chhung a, arsi kil ruk nei a kil tina mawmbati chhit kual thliai chhungah chuan an thu kual a. Zaninah hian thisen a inthawina kan pa Lucifer-a hnenah kan hlan ang, tih pahin chemte hriam lamah chuan a han vuan a. A pawh chhuah zawng chuan thisen a far nghal zawih zawih a. A hnuai thleng thisen khawro in a bawm dum thutah chuan a far thla zawih zawih a. A tiang chiah chuan tlangval pahnih te pawh chuan an ti ve nghal a. Eng emaw chhamin an phun mawlh mawlh a, thi thaw hum hum karah chuan rim danglam tak mai hnar ver em em mai chu chulai velah chuan a nam chum chum a. Thawk leh khatah aw sin fiak deuh thak Mahse, chumi ruala thum cheng chuai ni lei si chuan, Lucifer, thim lal fapa, i chhiahhlawh te kan ni e, a ti khawk rum rum a. Nula duhawm van i ngei kha tunah chuan a lan dan a inthlak danglam zo ta. A mit te chu a tungkak zawng titih hian a awm a, a meng sen kui a, a kut hmawra tinawm te pawh chu sihal tin ni mai awm hian a lang a. Zing khawvar dawn lam tawh mah ni se, Raymond-a chu mut a chhuak lo mai ni loin a harh tulh tulh zawk a. Computer hmaah chuan thu in Peki nena an thlalak hrang hrang te chu a en kual a. Peki nui hmel no sang mai te, hlim taka an inkuah lai te, ama pek ngei mai rangka chak thi tilang lui tih hriat taka pekin thla a lak pui lai te chu enin a nui sak a. Thlalak chi hrang hrang te chu en kualin Peki thih lai vela thlalak te chu a en kual zel a. Thlalak pakhat a en liam tawh hnu chu a han en nawn leh ngat a. Uluk fein a en ta reng a. Peki boral hnua a vawikhatna atan class kal turin phur lo zetin Raymond-a chu chhuak a. Thlakhat kal ta kha chuan a bike hnungah chuan a hmangaih leh a nun zawng zawng a hlanna hmeichhia kha a thu thin a. Mahse, vawiinah chuan amah chauh a ni tawh si. College a thleng a, engkim mai chu a ṭhing rup hian a hria a. Hmun tin maiah chuan Peki nena an sul hnu a awm si a. Nunhlui chhui leh lunglen mai loh chu tih thei a awm si lo. April par kung lian fe mai hnuaia thutna an siam lam chu ngawi rengin a pan a. Thutthleng Peki nena an thut fo thinnaah chuan amah chauhin thu ngawi rengin, Raymond, tha taka lehkha i zir loh chuan pasalah ka nei duh tawh miah lo ang che, tia Pekin fiamthu a a sawi lai te. Bawi, i tan ka zir dawn alawm, tia A chhan lai pek i hlim hmel nui seih mai te chu a mitthla a lang iar iar a. Hnuchhuina ṭih bai awm bung hnihna. Raymond, i va lungleng a awm ve? Tia hmeichhe awin a rawn koh chuan a han dak chhuak a. Chu nu hmel a hmuh rual chuan a hriat chhuah hmasak ber chu He nu hi peki khan a thik thin. A chhan pawh he nu hian a duhin a zar nasa si a. Amah in ngaihven hauh lo mah se peki tana han thik tur a awm dan a thiam hrep avangin pekin a thik ve thin pawh kha a awm viau a ni. Raymond-a chuan chhan pawh chhang lem lo chuan lehlam a hawisan a. Chu nu erawh chuan kalsan mai a tum hauh lo. Ka lo thu ve aw, tih pahin Raymond-a bul setah chuan a rawn thu a. Khawiah nge? Tih pahin zawn nei ni awm takin Raymond-a hriatthiam ngei turin a han hawi kual vel a. Raymond-a chuan ngaina fahran lo tih hriat tak hian, A lo kal dawn lo, a ti phul hmak a. Ngati nge a? a han ti a. Raymond-a chu ngawi reng a. Ngati nge a? Tiin chu nu bawk chuan Raymond-a hmai bul set a kun hniam pah chuan a zawt leh kher a. A tawng zawnga zu ṭhing rim ni awm tak nam huk chu Raymond-a chuan a tei thei lo kher mai. Ngaihno bei lo zeta melh ran chungin, Eng atan ngei tih a lo kal tawh dawn lo, a thi tawh, a ti bul hmak a, chulai thutna hmun chu a kalsan ta nghal a. Bike a dahna lam chu a pan phei a, bike a a lawn kai dawn lai tak chuan civil dress a inthuam chunga Ramte lo kal mek a hmuh avang chuan a bike a lawn ta lo chuan Ramte chu a pan a. E, Raymond, i tha zel em? a rawn ti a. Aw tha ve zel e, enge ni ta heng lamah te? tiin Raymond-a chuan a lo zawt let ve nghal a. Ramte chuan, Thil eng emaw ka han zawng kual deuh mawle, i hman chuan thingpui in dun lawk ang hmiang, a tih zawm zat a. Eng emaw thu pawimawh deuh sawi tur a nei a ni ang tih ringin Raymond-a chuan hnial lem loin college canteen lamah an inzui lut nghal a. Canteen-ah chuan mi an tam lem lo bawk a, an coffee no dawm chungin muk fahranin Ramte chuan, Englo a nia, nangmah rawn tibuaitu che kha ka rawn zawng mawle, a han ti a. Chu, in hre chhuak tawh tihna em ni? a lo ti vat a. A, hre chhuak hran lo e, mahse kan hual zim sawt viau a nia, a lo ti a. Hriat chian chak tih hriat tak hian Raymond-a chuan, Hriat thar eng emaw in nei em ni? a han ti leh a. Aw, nei a ni mai ang chu. Khami zan ruah sur bur bur lai khan in inthlen hma a mi pakhat ruah sur nasat avanga tui hawk luan kawr inhnawh. Chumi liamin garage chhunga tui hawk a khuah luh avanga hnawhtu thenfai tuma raincoat nena pawna chhuak in khatih hun lai vela enticer emaw Enfield emaw ni ngei tur a hmu a. A sawi dan chuan bike ah chuan palian lampang pahnih an chuang a, bike hnung lamah chuan luruh lem leh chumi hnuaia mu thlawk lai lem a chuan thu a sawi a. Rinhlelh thilah chu bike chu ka rawn zawng kual a, a han ti a. A nih tak chu, ka pui thei ang che, Raymond-a chuan a ti vat a. Rei ngial an zawn hnu pawh chuan chutiang awm engmah an hmu si lo. Beidawng takin ni chin lawka Raymond-a thutnaah chuan Ramte leh Raymond-a chu an thu dun a. Raymond-a zawk chuan, Hetah an awm lo a ni ang. Chu bakah Aizawl khawpui chhungah han phek zawn ngawt tur chuan a beidawn thlak ngawt ang, beidawng awki tak hian a ti a. Ramtea chuan, Thil chiang deuh pakhat chu. Tualthattute hian an hre chiang hle cheu a ni tih a hriat reng mai a, a chhan pawh pek i an thah hnuah nang thah chen tum leh a, in inkar engkim hre chiangtu an ni tlat a ni. In bul hnai khawsa thin leh vawi tam tak in hmuh tawh thin an ni ang. Chuvang chuan helai hmun hi a rinawm ber pakhat chu ni hrim hrim a, a han ti leh a. Ramte sawi chu dik hle in a hre si. Mahse thil awm dan chu a beisei ang a ni si lo. An ngawi dun rauh rauh a. Eng emaw chen an thut ngawih reng hnu chuan bike thawm ring tak tlan thawmah chuan thawm lo chhuahna lam chu an hawi dun thawt a. College campus a bike rawn tlan lut mek chu an zawn mek bike pian hmang an sawi nen chuan a in ang tih an hmuh phei chuan an thut hmun atang chuan an ding chhuak nghal a. Bike chu a rawn tlan zel a, bike dang an dah tlar that mai karah chuan a rawn tlan lut dat dat a. Ramte chuan Raymond-a lam chu hawiin, I room a rawn lut nen khan sawpa saw an pian hmang in ang em? a ti sap a. Raymond-a chu a ngawi vang vang a, a mitthla mihring lang mek leh chu pa chu a khaikhin a, a pate deuh zawk niin a lang. A vaithluk zawk pa kha a ang hle tih a hre thei a. Umm, a te zawk a hnung tihliam pa kha a ang khawp mai, a ti a. Ramte chuan, Khawilai velah nge hliam kha nei tih kha? a han ti a. Raymond-a chuan a ngaihtuah leh vang vang a, A hnung ding lam a dar hnuai velah a ni ang, a ti leh thuai a. Ramte chuan Raymond-a chu signal zauh a, bike hnung lam atanga thil la tura kun mek chu an pan phei a. Ramte chuan hma a hruai a, Raymond-a chu thinrim avangin a khur ru dat dat a. Sawpa Sawmaw a hmangaih that tu chu. Mahse, Ramte chet dan a hmuh chuan mak a tiin a hrilh hai letling viau a. Ramte chuan va man nghal a, ti deuh rum rum turah a ngai a. Mahse, a teuh lo mai. Chu pa kun lai hnung zang ding lampangah chuan huat tham si loh, mahse na ru tak siin a han beng a. Thianpa, i lo thleng ve tawh maw? A ti dam diai a. Chu pa chu phu deuh zawk khian a lang. Lawm lo hmel tak leh mak tih hmel takin a rawn hawi chhuak a. Ramtea erawh chu thupha chawi hmel pu tak hian, Aw, ka tihpalh, ka thianpa emaw ka ti che lawm, tihpalh lutuk aw, a ti a. Chu pa hmuh loh lamah Raymond-a chu a kheuh zeuh a, a kalsawn nghal a. Raymond-a chuan lungawi loh hmel takin a zui ve nghal a. Raymond-a chuan Ramtea chet dan chu a hrethiam thei tlat lo. Ramtea kal mek banah chuan a pawt ding chawt a, eng emaw sawi tumin a ka a han ang ziau a, mahse sawi hmain Ramtea chuan tawng lo turin zaizirin a lo hrilh nghal mai si. Campus pawn lamah chuan an inzui chhuak a, Raymond-a chuan, Engvang? a ti hman chauh a, Ramtea chuan Raymond-a sawi tum chu hresa ni awm takin, Engkim ka hrilh vek ang che. Police station ah lo leng ta che, tunah i hman chuan a lo ti daih a. Raymond-a chu lungawi lo teh mah se tih theih dang a awm lo bawk a, Ramte nen chuan police station lam pan chuan an tlan liam zui nghal a. Office ve ang reng deuh room te tak te chhungah chuan ngawi rengin an thu dun a. Raymond-a chuan a nghak thei tawh lo. Engvangin nge chin khan i man loh? a ti tawng a. Ramtea chuan, Manna chhan tur ka nei hleinem, a lo ti a. Enga? Mak tih hmel zet hian Raymond-a chuan a ti a. Man turin finfiana engmah kan nei hleinem. Lo man ringawt ila, engmah kan hriat belh chuan si loh chuan kan chhuah zalen leh thuai ang a. Mahse, nangmah hi hmanrua hmangin kan hriat chian leh zual theih ka beisei. A thusawi inpersan teh daih lutuk chuan Raymond-a chu a tibuai letling phian a. Raymond-a chuan, A nih leh kha pa kha i ring hlel em? a han ti a. Ramtea chuan, Kan kal phei a, lem changa a hnunga ka ben lai kha i lo hmu em? Ngun taka i lo en chuan ka benna kha tlangval a ni ang tiat tan chuan na han tih em em na chhan tur a awm lo a. Mahse kha pa khan na tih hmel khawp mai. Thil ni thei ta chu, kha pa kha i room a lo lut kha lo ni ta se, a hliam kha a la dam hman hauh lo ang. A chhan chu i room chhunga thisen far kha tam lo mah sela. Kawr hak chhana hliam tuar a ni a, a hliam awmna kha hnung zangah daih a ni a. Chhuat a far tur meuh chuan thisen a chhuah tam ve viau a ngai ang. Chumi awmzia chu a hliam kha na ve thawkhat hle dawn tihna a ni ta a. A hnunga ka ben ruala a na tuar hmel ner sak kha i lo hmu em? Na lo te ben pawh na tih viau chuan khalai bawr velah khan hliam a nei a ni maithei. A nih chuan kha i hliam pa kha a ni maithei tiin a lo chhang a. Raymond-a chuan, Chuti sing a ti ngei man mai loh, a lo ti a. Min zawh ka ring reng a ni. Khang ka sawi tak te kha thil ni thei vek a ni a, ni lo thei a ni bawk a. Chuvang chuan alawm hriat chian leh zual nan ka mamawh che ni, Inspector Ramtea chuan a lo ti a. Kei hi maw? Min thah tumtute nih si chuan min hresa awm si a. Raymond-a chuan a lo ti vat a. Chu tak chu alawm ka buaina chu. A rawn hawi chhuah lai kha chiang takin ka lo en reng a. Hria che chu ni se a mitmeng leh a che zia tal chuan lang ngei tur a ni a. Mahse i hmel a hmuh khan engmah danglam a awm lo. A hre lo che a nih loh chuan a inthup thiam hle a niang, Ramte chuan a lo ti charh charh a. A nih chuan engtin nge ka awm anga enge ka tih tur chu? Raymond-a chuan a lo ti leh a. Anmahni kha zir chiang rawh, tute nge an nih a, enge an tih, khawiah nge an awm tih hriat tum la, amaherawh chu va hmelhriat a va kawm tum kher erawh a tul lo thei a. An lo hre ru reng che pawh a ni thei a, an inthup thiam viau a, an lo hre reng che nih chuan an bul hnaia i awm tam lutuk chuan a ti ral khel palh ang a, a tha lo ang, tiin Inspector Ramte chuan a lo chhang a. Ramte thil chik zia leh ruahmanna fin zia a hmuh chuan Raymond-a chuan Ramte chu a ngaisang ta hle zawk a. Chutia a hmangaih leh a mittui vawi tam tak ti tla tawhtu, Peki kutthlaktute ni awm tak an hmuh a an hriat tak avangin Raymond-a rilru chu thar lehin ni dang pawha inhnemna atana hman fo thin thlalak chu a en leh veng veng tawh a. Thlalak indawt te chu a rilru suangtuahna a a hun lai thlir let chungin rei fe a en zel a. Amahna pek ngei thi tilang lui kher chung leh nui sek chunga peki thlalak a en lai chuan a rilru awm tawh hnu leh ka zawt ang tia rilru a lo siam fo tawhna chu a rilruah a lo lang nawn leh a. Peki ruang thlalak hrang hrangah khan thi kha a awrh lo niin a lang tlat si. Ramte chetla vawikhat a hmuh tawh chuan a rilru a tifing sawt pawh a ni mahna. Peki thattute khan thi kha an la thei a, an la lo thei bawk. An lo la nih chuan khawi hmunah pawh hmu se kha thi kha chu a hai lo tawp ang. A locket danglam bik a chher tir ngat kha a ni a. Zanri ei kham lawk a ni bawk a, a rilrua zawhna awm te chu a chhanna zawng turin Mission Veng thlang lam chu a pan ta. Peki te in kawtah chuan a bike chu a ding su zal a, a han hawi kual a, engkim mai chu a ngai ngaiin a lo la awm thlip thlep a. Peki nena an din dun fo na thin. April par kung pawh a ngai ngaiin a lo la ding trawi liai a. Mahse, chung zawng zawng chu Peki tel lo chuan engmah lo mai a ni. Mawina nei lo, hlutna nei lo, an chhe dawng ṭahna thlentu mai a ni. Doorbell chu a han hmet ri rang rang a, rei lo teah kawngkhar chu a rawn inhawng a. Hmanah kha chuan nui seih seih chungin Peki khan a lo chhawn ṭhin a ni a. Mahse, tunah chuan Peki nu nen an inhmu ta zawk a. Peki nu chu a hamhaih deuh nge ni a ngawi reng a. Raymond-a banah chuan a kai lut ringawt a, insum zo lo tih hriat takin Mamte, hei, enteh, Raymond-a lo kal a nia, i lo kawm dawn lo em ni? Mate, i ti hrilh hai lutuk alawm, tiin a tap chhuak rawih rawih a. An nu tap thawmah chuan Puanrua chu room atang chuan a rawn chhuak a, a nupui tap mek leh Raymond-a ding ngawi reng chu a rawn pan a. Raymond-a lam chu hawiin, I lo kal a ni maw? Ti rawh, thu rawh, tih pahin a nupui chu kuah a. Nu-i, insum rawh khai. Room lamah lo va kal mai ta che aw, a tih zawm zat a. Raymond-a thutna lam chu a pan ve nghal a. Raymond, eng nge ni ta? a han ti a. A, eng lo a nia, thil han zawh chian lawk cheu ka duh a, Raymond-a chuan a lo ti a. Eng thil nge ni ta? Puanrua chuan a lo ti vat a. Pek i thattute chhuina kawngah tangkaina a neih takin pek i nawrh thin rangkachak thi kha. Kha kha inhlih sak em? A ti deuh tawng a. Ka va hre chiang mai lo em aw. Mahse tuman an lak awm ka van hre lo em. A nuin a hre chiang ang a. Nu i, lo kal lawk teh! Tiin room a mi an nu chu a au zui nghal a. An nu lo chhuak chu an bulah a rawn thu a. Puanrua chuan, Nu i, Mamtei kha a thi awrh lai inhlih sak em? A han ti a. An nu chuan, A thi lam chu ka lo ngaihsak vak lo a. Mahse tuman chutiang an hlihsak emaw, laksak emaw an awm lo tih erawh ka chiang a ni. Eng atan nge ni a? a lo ti a. Raymond-a zawk chuan Police hnuchhui lai kal mek dan chu a sawi thuak thuak a. Vawiin lama an chet dan len thil tih te chu a tlangpui a sawi thuak thuak bawk a. Puanruate nupa chuan ngun fe in an lo ngaithla a. Raymond-an sawi tur ang a sawi zawh hnu chuan Puanrua chuan, Raymond, i chungah kan lawm hle mai. Chanchin chu mi rawn hrilh ve zel dawn nia, a ti a. Titi phung leng eng eng emaw an sawi hnu chuan Raymond-a chu a haw ve leh ta a. Kar khat zet a mitmei hnuah pawh vawikhat a haw tur a hmu thuak tih mai loh chu Ramtea nen an mi hmuh pa kha a la hmu leh hauh lo a. A hriat belh chhun chu Kunga tiin an ko thin tih zawng chu a ni. Mahse hun tha zawng a la inher chhuak ve em ang chu. Ramtea pawn a ngaihtuahna a seng nasa ngiang mai. Khapa college an hmuh kha pek i thattu leh Raymond-a thah tumtu kha lo ni ta se, engvangin nge Raymond-a kha a hriat loh? Mi thah i tum a, i hlawhchham a, thawk leh khatah chu pa chu i hmu leh thut a, danglamna eng emaw tal a awm tur a ni. Mi inthup thiam tak pawh ni la, mitmeng leh hmel danglamna eng emaw tak chu a awm lo thei lo, tiin amah chu phun mawlh mawlh a. Mahse, kha pa khan a lan dan chuan Raymond-a sawina laiah tak hliam a nei ang reng lawi siin a lang bawk si. Thil kalkual vel dan chu a chingchi ve dawn hle in a hre tlat a. Phur vak lo mahse, hnathawh tur hma bak lian tak neia inhriat avangin Raymond-a chu college lam pan chuan a kal chhuak ve leh ta a. Vawiin chu eng pawh ni se, kha pa kha a hmu leh a nih phawt chuan finfiahna eng emaw tal hmu lo chuan haw a tum tawh hauh lo. Ama finna leh remhriatna hmang pawhin a finfiah ngei tur a ni, tiin rilru a siam fel sa thlap a. A dawh theihna in a tlin tawh lo a ni ber mai. Kar hnih chhung deuh thaw a ngaichang tawh a, engmah hriat belh lawm si lo chuan a thin a ti rim ru teuh tawh a. Ni danga dahna thin bawkah chuan a bike chu a dah fel a, chunglai vela bike inhung te chu an han enkual dan dan a. A mi duh pa kha a lo la kal lo pawh a ni ang, a bike awm ang pawh a hmu lem lo a. Hun khawh ral nan tiin first period tal chu class han awm ve chu tha in a hre deuh bawk a. Classroom lamah chuan a kal ta a. Darkar chanve hnu lamah an class chu zoin Raymond-a pawh mit len ru reng chungin a rawn chhuak a. Pawna bike inhung tlar hrat zingah chuan a hmuh duh tak chu a hmu ta. Bike a hmuh fo leh a hriat chian em em chu a lo ding a, a mizawn ber erawh a hmu tel lo thung. College campus ah chuan a awm ve ngei a ni tih a hriat chian avangin chung lai hmun vel chu fimkhur leh zual zawkin a han melh kual a, mahse a hmu mai tlat lo. Class ah a awm ve a ni ang tih a rinna chuan fiah phawt tha in a hria a, College canteen ah chuan a mizawn fiah pah chuan coffee in turin a lut ta a. Muangchangin coffee no khat chu a in a. Darkar chanve vel lai a thut hnu chuan a mizawn ngei mai chu amah ai sang leh lian zawk pakhat leh hmeichhe pakhat mahnia a betu kha a rawn inzui lut ta a. Chu nu hmel a hmuh rual chuan Peki a hre chhuak zawk a. A chhan pawh Sonu vang sawn an intihbuai phah hrep tawh a nih kha. Sonu sawn a lo ngaizawng ve si a. Chu chu pekin a lo hre ve leh si a. Mahse, chu nu hriat lai ngei a, a hmangaih chu mah Peki chauh a ni tih a hrilh hnuah Peki pawn a ring chauh kha a ni a. A thil tih tur a ko a tla chu hlet ngei turin engtin nge a tih ang tih a ngaihtuah mek lai chuan Kantrin nghaktu nula chu chau keng chungin a rawn kal phei a. Raymond a thutna dawhkan zawnah chuan a inpal khut a, a thil chawi lai chu a leih bu ta vek a. Chu chuan ngaihtuahna tha tak a pe ta zawk a. Chau satui leh chu a order ta a, a dawhkana hmarcha inchhawp zawng zawng chu chau thak nan chuan a hmang vek a. A duh anga chawhpawlh hnu chuan a piah mai dawhkana mi pathum lam chu a va en a, Vani chuan a lo en ve lai tak a ni chiah bawk. Raymond-a chuan a lo nuih sak a, chu chu Vanin a hmuh chuan Raymond-a beisei ang ngei chuan, I va mal ve, rawn thu ve la, A ti ta ngei a. Raymond-a chuan a tan hun tha a ni tih hriain i he loin a chau plate chu a chawi a. Chung mi pathum te chu a pan phei ta a. Amah hnungchhawn zawnga thu kunga bike neitupa zawna kal lai chuan a ke chu a pal lui khauh a. Tihpalh ni awm takin a chau plate ken chuan kunga leather jacket hak laia a kawr nghawng kau lai takah chuan chau chu a leih lut bawr a. An ri nghal hlut a, Kunga chu rawn ding chhuakin rum takin Raymond-a chu a melh a, a awmah chuan a ṭham nghal a, I van che ṭhing ve a? tiin Raymond-a chu pawt sawk a, mahse Raymond-a chuan insum hun a ni tih a hria a, thinrim hmel pu hauh lo hian, Ka tihpalh lutuk, ka inpal palh alawm mawle, tiin thupha a chawi a. Kunga, a tihpalh a nih kha, hrethiam hram rawh, hmeichhia chuan a rawn ti a. Hriatthiamna dilpui ang deuh chuan a lang na a, thupek dawng ang maiin Kunga chu a ding ngawi ta reng a. A jacket chu hlipin a hnuaia tawn zau var hakah pawh chau tui leh hmarcha chu a kai thla nuai a. Raymond-a chuan, A pawi ka ti tak tak a ni, ka lo tihfai sak ang che. Hmarcha ka telh hnem bawk sia, i thak ang. I tawn zau pawh kha hlip mai rawh, pawi tih hmel takin a han ti a. Raymond-a sawi chu dik hle dawn nia a hriat avangin Kunga pawh chuan a tawn zau chu hlih mai a tha zawkin a hre ta a ni ang. A tawn zau hmawrah chuan chelin a hlim chho ta a. Raymond-a chuan thaw ru dep dep chungin uluk takin a lo en reng a. A tawn zau hlip a, a thut hmuna thu tur a inher chiah chuan a hnung lama hliam dam lam tawh chu. Raymond-a chuan a hmu chiang kher mai. Thinrimna avangin a lungphu chu a inthum rawn tluk tluk a. Han hnek thal tawp mai chu chak hle na a, a hun a la ni lo tih a hre si. Tui lo zet chung chuan dawhkan kil chuan a thu ve ta a. Kunga chu a thinrim hle a ni tih a hmelah chuan a lang reng mai a. Mahse, eng emaw thununtu awm tlat ang mai hian a thu ngawi hle hle a. Raymond-a chuan, Ka tihpalh tak zet a ni, tlawm hmel takin a han ti nawn leh a. A hma lama thu tlangval palian zawk chuan, Ni e, tihpalh a nih kha, thian vek kan nih hi, tiin a lo zawm ve vat a. Chu aw chuan Raymond-a beng chu a luh zar mai. Chu pa aw chu hriat nawn leh duhin, Thianpa, ngaihdam hian dil sak teh khai, chu pa lam en chuan a ti a. Thianpa, hei pawi a tih thu hlir a nih hi a sawi, tih palh te chu awm ve a nia, chu pa chuan a han ti a, ngaihdam a han dil sak a. Ni e, hruai a sawi ang khan inngaihdam tawn thin tur alawm, Vani chuan a lo tih zawm ve zat a. Hruaia an tih aw chu a hre tawh chiang a ni. Pek i thattute kan nih hi, nang pawh kan that dawn che. A tawng a thluk dan leh hi a lam dan ki chu a beng bula thusawitu aw ngei kha a ni tlat a ni. Kha aw kha chu engtikah mah a theihnghilh tawh ngai lo ang. A chhan pawh kha aw tluka a thin tirimtu leh a thinlung tinatu kha pek i thih thu chauh lo chu a bengah a la lut ngai si lo. Kan zung lawk ange. Tih pahin a chhuak lawk a, inthiarna lamah chuan a kal phei a. A beisei ang ngeiin mi an lo awm lo bawk a, a phone chu phawrhin Inspector Ramte chu a han call a. Hello. Aw Raymond, eng nge ni ta? Mi pahnih kha college country in an awm a, a hnungzangah hliam pawh a lo nei ngei e, tunah lo kal rawh u. A phone chu off nghal hmak a. Reilote hnuah Vanita thutna lam pan chuan a kal leh ta a. An pathum chuan an lo la thu ṭham a, Raymond-a chuan a va zawm ve leh nghal a. Tlemin khua a lo lum ta deuh a ni ang, Vani chuan a muffler awrh lai chu a lo dah daih tawh a. Canteen menu chuan a lo inzap hauh hauh a, a sam hma lama rawn uai thla a zah lian siau siau kara ṭhi lo lang chuan Raymond-a mit a la zak mai. Tlemte lang lai ringawt pawh chuan finfiah leh hran ngai loin pek ṭhi ngei a ni tih a hre chiang lutuk ringawt. Amah ngeiin a duh ang thlap a, a siam tir a ni tlat a ni. Saihlum pakhata sava pathum perh thlak ang maiin thang pakhat an kamah chuan an mi duh pathum te chu an kim ta. Hnuchhuina ṭih baiawm, bungthumna, ziaktu Sangte Renthlei. Raymond-a chuan police hmel lo lang thuai se a ti kher mai. Mahse an rawn lang mai si lo. Vani chuan ka la rawt ta chiah mai bawk si. Raymond-a chuan a thiam tawkin chelh khawtlai an ngai a ni tih a hrethiam mai a. La haw bik suh u, hei ngaihdam dilna atan eng emaw saw cheu ka lo tum asin, a han ti a. Kunga chuan, Kal ang, a ti deuh hmak a. Vani zawk chuan Kunga chu melh ralh pahin, Chuti na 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 te chu han ei ang hmiang, A ti leh ta zawk a, Raymond-a a duhna chu la reh hek lo le, a bula awm chu nuam a la ti rih miau a. An thil order an nghah lai chuan Ramte leh hote pali chu an rawn lut ve chiah a. Raymond-a te dawhkan lam chu an rawn pan a, a rawn chet dan atang chuan an inring hle a ni tih a hriat theih a. Ramte chuan Kunga lam chu hawiin, Kunga i ni tiraw? a han ti a. Aw ni e, tiin a lo chhang a. I thianpa kha hruai a tiraw? A han ti leh a, Aw, eng nge ni ta? tiin a lo chhang a. In pahnihin station ah min rawn zui lawk ta che u, Ramte chuan a han ti a. Enga, engvang chuan maw? an lo ti a. Ramte chuan Raymond-a chu signal zauh a, Raymond-a chuan a lo man thiam kher mai. Ka pu, eng nge ni ta? Ka thiante chu eng atan ngei mamawh a? a han ti a. Thu han zawh fiah lawk kan duh mai a nia, tiin a lo chhang a. Vani hmel chu a chi ai niaih hian a lang a, chumi pahnihte ai chuan a hlauhthawn hmel zawk fe a. Raymond-a khan lo hrilh hman chu ni se, ani pawh hi man tel ngei tur a nih vei nen. Mahse, engmah sawina hun a awm tawh si lo. Kunga leh Hruaia chu an hruai chhuak dawn ta. Raymond-a chuan tun hi hun tha a ni a, bawhpelh chi a ni lo tih a hriat avangin Vani lam chu enin chiang fek fawk hian, Vani, i thiawr kha khawi atanga i neih nge? a ti chang rat a. Vani chu meng phar awn awn a, chutah bah niai hian, A, ih, ka lei, a ti chhuak thei hram a. Raymond-a chuan, Ka lo en chhin thei ang em? a lo ti a. Han phal lo dawn se an hun tawnin a zir lo laklawh tawh miau mai si a. Hreh tak chungin Vani chuan a ṭhi chu a phelh ta a. Raymond-a chuan ṭhi chu a la kang a, peki ṭhi ngei mai chu. A thinrim insum zo lo chuan Vani chu ṭham ding lawp a, Khawi aṭanga i neih nge? a ti tuar a. Vani chuan hlauhthawhna avanga a aw khur dar dar chungin, Ka lei a nih kha, a ti tham ṭiak a. Ramte chuan inrawlh a la hun lo a ni tih hriain ngawi rengin a lo thlir reng a. Raymond-a chuan thinrim avanga a kut hum var rat tawh mai chuan Vani chu tin ran a, a hmelah chuan kut thlak mai pawh a hreh hauh lo tih a lang reng a. Dawheh nu, he thi hi ka duh ang thlap a ka chher tir, a loketah kan hming a hawrawp hmasa ber, Pi leh Ar ka chhut tir thlap, pek hi ka pek a nih hi, nangin engtin nge kawl theih? A insum zo tawh lo chu a kut a hnek phei zawk a, mahse a kut kal lai chu a tawp chawt a. Vani chu a hnek fuh phat a lo. Ramte chuan Raymond-a kut chu la vuan ran chungin, A tawk e, nula, nang pawhin min rawn zui ve ngai ang. Awki vin hauh si lo, mahse palzam mai chi ni hauh si loin a ti zui a. Thil lo thlen dan rang teh thut lutuk chuan a bar a khaih hle a ni tih Vani hmelah chuan a lang reng a. Engmah thawm ri va a awm lo avang leh an thil tih dan kha chhui zui vak dan awm lo khawpa hnuhma nei loa an chet avangin ngaihṭha takin a lo awm a. Mahse tunah chuan a rin hauh loh lam aṭangin an phih awk ta chaih mai si. College naupangte chu enge lo thleng ta tih hriat tumin an lo pungkhawm ṭuk ṭuk a. Pek i thatute an ni awm e, tia mi ṭhenkhat ten an sawi sap sap hnu lawkah chuan, That ve nghal rawh u, tual thattu an ni, Tiin an rawn zim hnai tial tial a, Ramte chuan an boruak awm dan atang chuan insaseng vat a ngai ta a ni tih a hrethiam mai. Chung mi pathumte chu an hruai chhuah tir ta vat a. Ramte an kal ve tura duh vangin Raymond-a pawh chuan Police Station lamah chuan a zui thla ve nghal a. Room thim rek rawkah chuan dawhkan pakhat a inhung a, a chung lam atang chuan chu dawhkan en tawk lek chuan light a inkhai bawk a. Chair pathum inhung zinga a pahnihah chuan Raymond-a leh Ramte chuan thu dun a. Raymond, i ti tha kher mai, tlangval rin tlak tak i ni, a han ti a. Ti hian enge kan la tih dawn? Raymond-a chuan a lo ti a. Heng mite hnen atang hian thu hriat belh kan tum ang. Lo awm ve la ka duh a ni. Engkim hretu leh a bul hre vektu i ni a. Enge thil awm dan hretu ni la ka duh bawk. Rawn luh tir rawh u, tiin pawn lama mite chu a han au nghal a. Constable pahnihte chuan Kunga chu an rawn hruai lut a, an hma a thutthleng awlah chuan thut tirin an inhmachhawn ran a. Tungei hming, Vanlal Kunga, tualthah thubuai vanga man i ni tih inhria em? Hria e. Mahse dawtin min pu a, a hmelah chuan zam hmel reng reng a pu lo a. Dawt i ti maw? Aw, dawt chiang tak a ni, tual ka that lo, tiin a lo la tang a. Ramte chuan, A nih leh, May 27 ni 18 zanah khan eng ei tih? a han ti a. Zan dariat velah ka mu, hriatpuitu pawh ka nei thlap, tiin a lo chhang a. Umm. Anih chuan June 27 ni hnih zanah khan eng ei tih? tiin a han zawt leh a. Ka thianpa hruai nen sawn kan leng tiin a lo chhang leh a. Khawiah? tiin Ramte chuan a han zawt leh a. Lenna tur kan hriat loh em avangin kan veng atangin kan tlan chhuak a, kan ride kual mai mai tiin a lo chhang leh a. Ramte chuan, Anih leh, khami zan khan mi pahnih chuan mi kut tuara boral ta bialpa thah tumin a room ah ngei an luh khung a. Kunga hmel chu a danglam deuh tih Ramte chuan a hmu reng a. Engtin tin emaw tal chhuakin pakhat chuan hliam a tuar nghe nghe a. A hnungzang dinglam thla ah a tan vanduai thlak leh keini tan van neihna turin a hliam chu a na thawkhat viau bawk. Fimkhurin an hnu thup viau mahse an fimkhur seng lo a ni. An bike, bike dang aia chhinchhiah awl bik tak chu mi hmuh turin an dah bawk sia. Chu bike chu nangma bike ngei a ni tih kan finfiah tawh a. Hliam tuar chu nangmah ngei i ni bawk. A ni lawm ni Raymond? a han ti a. Raymond-a chuan, Vawiinai hnunga chau tui lei kha ka tum reng a nih kha. I kawr i hlih a, i hnungzang a ser ka hmuh theih nan, a lo ti ve a. Kunga chu a meng phawk ta hra mai a. Raymond-a a hmuh tirh khan a hre chiang em em a. Mahse Raymond-a khan a hre ve lo nia hriat avangin thlamuang takin a lo awm si a. Mahse, tunah chuan phiawhin a awm ta. Ṭan ngaihna awm hauh lo khawp a chiangin a dinhmun chu phehin a awm ta. Ramtea chuan a tawk a ti hrih a ni ang, a hruai chhuah tir ta a. Raymond-a erawh rilru na avangin a indawm kun reng a. Kawngkhar a inhawng a. Hruai chu an rawn luhpui ve thung a. Hmun hran vek a dah an ni bawk a, engmah an inhre tawn hauh lo a ni tih Ramte chuan a hriat avangin a zawhna ngai chiah chu lo zawtin thudik an sawi nge sawi lo finfiahna hun tha tak chu bawhpelh a tum lo hrim hrim a. Ramte chuan aw chhuak pangai tak hian, I hming a lo ti a. Lalhruaikima tiin a lo chhang a. Umm, a nih tak chu, helai hmuna kan hruai che vang hian min hrethiam a ni ang chu, a han ti a. A tawngkam hman avang chuan Raymond-a chuan mak ti takin a en a. Nichin lawka mi khirh tawp khawk ni awm ang a lang kha a nem diai ta si a. A beisei loh dan deuhin Ramtea chuan hruaia a dawngsawng bawk lah tak a. Amah hruaia ngei pawh chuan mak a ti hle a ni ta ve ang. Engvangin nge hetah min hruai a? tiin a han zawt let a. Thil eng emaw chungchangah han kawm chian che ka duh a, tiin Ramte chuan a lo chhang a. Hruai hmel pawh chu a thlamuan hmel sawt a. Ramte chuan, Ti daih ila, bike lampang hi lawm ve tho em? a han ti a. Lawm ve tho e, ngati nge? a lo ti a. Eng bike nge ngainat zawng ni ve a, tunlai thalai hi chuan bike changkang ve deuh hian duh thin a. Hei Raymond-a pawn CBR a nia duh tlat ni, nui sang chungin a ti a. Raymond-a chuan, A smart reuh em alawm, a lo ti ve var a. Hruaia chuan ngaihngam hmel tak hian, Kei chu Mizoram bike a ka hmuh theih chinah chuan Enfield, Enticer tih vel hi ka ngainat zawng tak a ni, a lo ti a. Ramtea chuan, I than dar riau a nih chu. Inchei dan atang pawh khan a hriat mai. Mahse, Puma pheikhawk flat duai nen chuan a inhmeh dawn emaw ni le? tih pah chuan nel awm takin a han nui var var a. But han bun deuh rap nen hi chuan a inhmeh viau a. Mahse, tiang pheikhawk hi ka ke nen a inrem a, bun nuam ka ti bawk a. Pheikhawk dang ka bun meuh lo. Bakah, Puma company kut chhuak hi ka ngaina hrim hrim. Puma pheikhawk bak hi chu ka bun ngai meuh lo, Hruai chuan a lo ti ve chiah a. Ramte awka rawn chhuak leh chu a dang ta kher mai. Chiang fek fawk hian, Hmeichhe pakhat that a, chumi hnuah bialpa tha leh tumtu i ni tih i pha dawn em? a ti chang khak a. Hruai chu thu ngil zawt a, hlauhthawnna a neih reng kha Kunga leh Vanin Raymond chuan engmah hre lo an ti vangin vawiin chawhma ngei pawh khan thian ang maiin an awm ho kha a ni a. Mahse, a hlauh ang ngeiin vawiinah chuan an man chhuak ta. Han tan vak dan tur a hre lo tlat a ni. A ngawi kar mai a. Raymond-a chu a insum thei tawh ngang lo a ni ang. A tho thut a. Hruai awmah chuan a ṭham a. Dawhkanah chuan a lu a tauh tir bur a. Ramtea'n lo dang lo se chu thah ve nghal hmiah mai a duh. Mahse, Ramte'n lo dan tlat avang chuan a duh angin a khawih zui thei ta bik lo a. Hruai leh Kunga chu lock-up ah an dah ta phawt a, a tawp berah chuan Vani chu an hmachhawn ve leh ta thung a. Han ṭan dan tur hre ngang hek lo le. Raymond-a'n a duh loh avang leh pek a hriat lai ngeia zak tak leh tlawm taka siam avanga phuba lakna aṭanga Kunga leh Hruai nen inthurual a, A thah tir a nih thu chu a puang ta nge nge a. Raymond erawh chu rilru nat avangin mittui parawl teuh chungin ngawi rengin a thu a. Misualte chu man chhuah an ni ta. Tunah chuan an phu tawk hremna an tuar ngei tawh ang a, an thil tih man chu an tel tawh ang chu. Zan dar 12 vela Ramte phone ri chu thawm dang a awm lem lo bawk a, hahdam taka muhil mek Ramte chu a harh chiang kher mai. A phone chu han en a, station landline atanga rawn call a ni tlat. Phone chu a han la a, Mangang aw tih hriat zet hian, Sir, mi pathum te khan tlan chhuak. Lehlam phone atang chuan thawm ri chawrh hi a hriat theih a. Hello, hello. Chhangtu reng reng an awm tawh lo. Hmanhmawh takin Ramte chu insiam a, Police station lam pan chuan hmanhmawh takin a tlan liam nghal a. Mi tam vak lo lo pungkhawm hman tawh te chu a keu sawk sawk a, a thil hmuh chuan a bar a khaih chiang kher mai. Zan lam duty tura an dah constable pakhat chu nunna nei tawh lo tih hriat zet hian chhuatah chuan a let reng a. A hrawk atanga thisen chhuak chu chhuatah chuan a luang kawi nguai a. Police dang lo awm ve te chuan an lo buaipui mek a. Mipui luh theih lohna tura an danna chu kalkanin ruang lam chu a pan a. Police dang lo awm ve te chuan Ramte an hmuh chuan an thaw veng deuh huai hian a hriat theih a. Ramte chu an lo kian sap sap a. Ruang chu Ramte chuan a han bel chiang a. A hrawk hrui an chhahna hmanrua chu a hriam thawkhat hle a ni tih a hliam zau dan atang chuan a hriat theih a. Hmuh hrehawm khawpa thisen la luang zuih reng chuan a thihna chu a la rei lo tih a ti lang reng a. Lockup kawngkhar inhawng huau chuan thil awm dan chu a ti chiang reng mai. Ramte chuan. Umzui tu in awm em? a ti a. Aw awm e, mi parukin an umzui mek, tiin an lo chhang a. Ramte chuan mi dang lo awm ve tena an kawh hmuhna hmuna ruang pakhat chu a va pan hnai leh a. A tukhum atanga thisen chhuak leh a tukhum ruh sawp rup mai chuan tha chak takin hmanrua eng emaw hmanga a hnung lam atanga vuak a ni tih a ti lang reng a. A ruang bul lawkah chuan a vuakna hmanrua tana an hman tui pipe bung ban rek tiat vel chu a let ngat bawk a. Ramte chuan, Thil lo thlen dan hre chiang deuh kan awm em? a han ti a. Constable pakhat chuan a hrawk a hliam tuar chu kawkin, Sanga saw, ka zawh chiah duty a ni a, kan inthlakna pawh a la rei lo. Anni pathum kha thian ho khat leh buaina pakhat avanga man an nia vangin hmun khatah kan khungkhawm a. Zantir lam atang tawh reng khan thinrimin an ang a. In chak lo ang, kan chhuah hunah chuan in thi ang. Kan tang rei dawn chuang lo, Titei min au vel a, engah mah ngai loin ka nuih san mai a. Dar 11 leh chanve vel a ni maithei. An bengchheng pawh chu an reh duak a. Kil thumah thu kualin vai thut ang hian an thu a, an kut an inchelh bawk a. Hmeichhia ber kha a phun mawlh mawlh a, an chet dan kha a mak ka ti avangin ka en reng a. Engtin nge an tih ka hre lo. Mahse, an kut veilam theuh atang chuan thisen a rawn far a ni tih chu chiang takin ka hmu thei. Kan duty in thlak hun a nih tawh avangin Sanga sawn mi rawn thlak a, minute nga vel bak a ni lo ang. Na tuar ṭe ṭhat ri ka hriat chuan Sanga zawh a duty leh Turkima nen hian kan tlan phei vat a. Kawngkhar in hawng huau leh Sanga thi hnuang chunga let reng mai chu kan va hmuh chhun chu ni mai. Tlan chhuak te um tumin kawngka ah ka tlan chhuak vat a, mahse engmah ka hmu si lo. Ka tlan let leh a, chutih lai chuan tuna kan awmna room kawngkhar hi a rawn inhawng rawp a. Engemaw rawn tho vuai bak ka hre hman lo, ka hriat chhun chu engemaw in min tlan pel thuak tih zawng a ni mai. Room ri ka hriat avangin ka tlan phei nghal a, Kima hi a lo let reng tawh a, midang ka pun ta a, tiin thil awm dan chu a sawi zung zung a. Ramtea chuan mak a ti hle mai, chu thusawitu lah chuan dawt a sawi lo tih a aw leh a mitmeng atang chuan a lang reng si. Chutih lai chuan police paruk tang tlan chhuak umtute chu beidawng takin an rawn let a, an thu rawn report theih chhun chu tumah an va hmu lo tih chu a ni. An kalna tur emaw, khawi lamah nge an kal ang tih tak ngial pawh hre thei loin an lo kir leh a ni. Ramte chuan thil chi hrang hrang chhinchhiah ngaiawmte chu ziak fel zung zung a, tunah chuan an hnuchhui lai zo tawh a a inngaih kha a hma aia khirh khan zawk a hmachhawn dawn ta. An chet dan lah chu ṭihbai awm khawpin a rapthlak si a. Ni sarih August, 2007. Nizan, zan dar 12 vel khan Kulikawn Outpost a kawl mek Vanlalpeki, Mission veng thlang thattu nia rin mi pathum te chu tlan chhuakin Police duty pathum zinga pahnih chu an that a. Tia zing lam chanchin thar puangtuin a chhiar zat zat lai chuan Raymond-a chu towel bat chungin room atangin a rawn chhuak ve chiah a. A thu hriat chu thu ngaihnawm tak a ni hauh lo. Room lamah chuan a tlan let leh vat a, Ramte chu khawl nghal a. Hello Raymond. Hello, Pu Ramte, tuna news an puan mek hi a dik em? Tang tlan chhuak tih hi. Aw dik e, a rawn ti a. Enge thil awmzia ni a? Tunah chuan hna ka nei tlat, nakinah ka rawn hrilh dawn che nia. Chawikham lamah ka rawn biang che, kan inah i lo kal dawn nia. Ka chah duh cheu chu nang lei chhungte kha lo fimkhur deuh ru aw, Ramte chuan a rawn ti a. Awle, tih pahin Raymond-a chuan a phone a dah a. Ramte sawi chu a dik a ni. Khang mite kha amah avanga man an ni a, a ruka thil tih tura ruahman chu ni mah se, loh theih lohna avangin amah leh amah a inpuan a ngai ta si a. Vani kha man tel tir nghal duh miau hek le. Chutiang tlan chhuah tak siah chuan a dinhmun chu him tawk lo a ni tih a hrethiam a, mahse engtianga hma an lak chi nge tih erawh a hre lem lo a. Chawhma lam dar sawm leh chanve a pel deuh hret tihah chuan Raymond-a phone chu a ri rang rang a, phone a rik hun nghakin inpeih sat a lo awm reng a ni bawk a, phone chu a la nghal vat a. Reilote an inbiak hnu chuan Ramte te in lam panin a tlan chhuak nghal a. Ramte te kawngkhar chu kik kauh kauh a, inchhung lam atanga an rawn chhawn hnu chuan kawngkhar chu hawngin a lut a. Nu, washing machine a thawmhnaw lo su mek chu biahin, Ka pi, Pu Ramte hi awm nang e? a han ti a. Aw awm e, Raymond a i ni ang tiraw? a lo ti a. Aw ni e, tiin a chhang a. Room ah lo lut tlang rawh se tih kha, khalai mi kha a room a nih kha. Tih pahin sitting room thlang lama kawngka chu a kawk a, kawngkhar pawh kik tawh lem lo chuan a lut nghal a, Ramte chu tukverh bulah a lo ding veng veng a, Raymond-a a hmuh rual chuan, E lo kal rawh. Tih pahin thutna a lo kawh hmuh a. A mitmeng sen ram atang chuan nizan lamah mu tam lo hle tih a lang reng a. Engmah dang sawi chuang lem lo chuan pawn lam chu a thlir leh veng veng a. Minute nga vel zet chu tumah mah inbe loin an ngawi dun ren rawn a. Ṭih bai awm tak a ni, Ramte chuan a rawn ti chhuak phawng a. Eng chu maw? Raymond-a chuan a lo ti a. Thisen a inthawina tiin a lo chhang a. Eng nge maw i sawi tak le? Raymond-a chuan a han ti ve leh a. Kan chhui lai mek te hi mi mai mai an ni dawn lo. Dawi leh thlarau lam a tel a ni. Khalai mi khan chhiar teh. Satanism chungchang leh werewolf chanchin thlengin internet atanga ka lak chhuah a pawimawh lai ka lehlin a nih kha tih pahin computer printer chunga lehkha indah chu kawk a. Raymond chuan a ngaihna hre lo ang reng takin lehkha chu a han bih a. Pen tuisena inthai chek chuk zingah chuan Thisena inthawi, zing dar thum, chhampual, tinzum hriam tak tih te chu zuk hmu zuai hlawm a, ramte lam chu hawiin, Hei hi enge awmzia? a han ti he haw a. Ramte chuan, Nizana mi tang an tlan chhuah dan kha a mak hle mai. Lockup a dah an nih hma khan an bungrua zawng zawng laksak vek an ni a. Mobile phone chenin Tumah anmahni hmu tura luh tir an ni lo, an chhungte ngei pawh. Mahse, duty constable pakhat kha a nghawngah hmanraw hriam taka zai a ni tlat. Hmun rem taka duh tawka zaina hnu ang chiah a ni. A dang leh chu duty kha mihring pangai tana han ban phak mai chi ni lo khawpa hla a awm bawk. Engtin nge khatianga hla a awm si kha hnehsawh takin a hrawkah zai a nih theih. Chu mai pawh a la ni lo. Office chhunga duty an vuak hlum hnu khan mi pahnih hnu chu chiang takin a lang a, an hniak atang khan mipa pahnih te kha an ni tih a hriat theih a, khawiah nge hmeichhia kha awm ve? An thah hmasak zawk thisen luangin a thlen chin tawp lamah khan fiah lo takin thil zum tak pali velin a ruala chhunna a awm bawk. Thil pangngai lo tak engemaw thleng chu awm a ni, a ti a. A nih leh, eng ber chu ngei rin dan chu nia, engtiangin nge hma kan lak ang? Raymond-a chuan a lo ti a. Ka rilru hruai pengtu ber chu duty zinga dam awm chhun khan hetiang hian a sawi, tih pahin lehkhabu a thil ziahna chu han keu a. Dar 11 leh chanve vel atang khan an thu kual a, an kut an inchelh theuh a, thisen a far ka hmu bawk, a ti a. He hna hi chu ka hlen dawn a ni. Mahse i tel ve tawh lo ang. Heng hi ka hna a ni. Kan hna avanga hlauhawm a awm tir che ka duh tawh lo ang, a tih zawm zat a. Raymond-a chuan, Ka theih ve na awm a nih chuan ka tel ve dawn, Peki kha ka hmangaih a, engkim ka hlan ngam a ni tih ka lantir theihna hun hnuhnung ber a ni tawh, ka zui dawn che, a ti ve bur mai si a. Ramtea chuan Raymond-a chu tlangval rinawm tak leh thil ti mai mai ngai lo a ni tih a hre tawh bawk a, chu bakah amahin a tum em bawk a, a thil tih tum dan chu a hrilh ta a. Civil mite hlauhawm a hruai luh hi kan hna nena inrem lo kan tih loh tawp tur a ni a. Mahse, mi rintlak leh tum ruh tak i nih avangin ka thil tum chu ka hrilh ang che. Min zui i la duh ṭalh chuan min zui thei ang. Lehkha ka chhiar tir che khan keu la, a phek hnihna thil lem kha i hmu em? Pentagram a ni a, Satanic sign pakhat a ni. Ngun leh zualin han ngaihtuah la, nichinan tlan chhuah dan ka sawi kha han ngaihtuah let ta la. Mi pathum kut insuih zawm a, kil thum nei an thut a, An insuihna kut kha an phar ngil chuan kil thum siam belin an lu leh an kut theuh hmangin khatiang sign kha an siam thei a ni. Thuziak kha en ta la, second para line thumna a ka underline kha. Thisen hmanga inthawina, Hei hi Setana hnena inthawina ah chuan rapthlak ber leh thil tih theihna nasa tak neih theihna ah an ngai a. Nausen thisena inthawi thin te pawh an awm fo ni awmin an sawi. Khang mi tangte khan thisen dang hmuh tur a awm miau lo vangin anmahni thisen la chhuakin an inthawi ta tihna a ni. Zing dar thum hi khami ka underline kha i hmu em? He hun hi Setana betute chuan Setana biakna hun tha berah an ngai. A chhan chu Isua thih kha tlai dar thum a ni a, chumi letling chiah chu zing dar thum a ni. Hemi hun hi an chuh ngei ngei thin, a ti ta a. A nih chuan khang mite ka Setanic an nih i ring a ni maw? Raymond-a chuan a lo ti a. Ramte chuan, Ring mai ni loin ka hria a ni. Setana bettu satliah lo tak an ni tih ka hre bawk, a lo ti a. Enge satliah lo awmzia chu? tiin Raymond-a chuan a lo zawt a. A awmzia chu Rapthlak leh ṭhibai awm tak a ni. A chhan chu kha nu kha, hmeichhia kha, hmeichhe rapthlak tak a nih loh vek chuan ramhuai mihringa chang a ni tal ang. Duty hrawka zaitu pawh kha amah a ni ngei ang, a ti a. Zaitu i ti a, chemte khawi mi nge an la neih cheu ang? Uluk taka en dik vek hnuah lock up a dan ni sia, Raymond-a chuan a lo ti leh a. Ramtea chuan, Chu tak chu lawm ka sawi duh lai tak chu. Chemte hian apple emaw, balhla emaw i zai chuan i chem hnu chu hmuh tham te tak tein a lang phei raih ang, hmun khatah chauh. Mahse police duty hrawk kha ngun takin ka bel chiang a, chemte a zai a ni thei lo. Hmun khata hliam kha a nasat em avangin khami hliam bula thi deuh ser ser khawpa inthai phei kha ka hmu lo ṭhel asin. Anih chuan thil zum hriam takin an pathumin a rualin an zai ti dawn ila, thil ni thei hauh lo a ni a. Mahse, hmun thum laiah hliam chu awm si. Hniak, ui hniak ang tak min hnutchhiah hian hetiang kawngah hian min hruai lut ta a ni, tih pahin a bul lawka paper let reng chu la kang a. Hmeichhe pakhat, sihal lam chi engemawni a chang lai ni awm tak thlalak hi a rawn phawrh a. Hnuchhuina ṭihbai awm Bunglina ziaktu Sangte Renthlei hei hi bung tawp berna tur a ni. Raymond-a chuan a ring lo hle a ni tih a kiai sak dan aṭang chuan a hriat theih a, a rawn sawi chhuak ta nge nge a. Mizoramah hian werewolf an awm i ring tihna a ni maw? a han ti a. Thawnthu mai mai angin ka ngai ṭhin a, mahse tunah chuan a tak ngei an awm ka ring ta tlat a ni, tiin Ramte chuan a lo chhang a. Raymond-a chuan, Ka ring chiah lo, a lo ti a. Umm, kan la hria ang chu. Chuan lo kal lo mai rawh, a hlawm dawn ka tih kha, Ramte chuan a han ti a. Raymond-a chuan, Ka lo kal ngei dawn a ni, a ti tlat a. Ramte chuan, Anih chuan zaninah Aizawl khawpui dai fem zawng zawng kan zawng kual ang a. Chu chu an inthawi vel hun lai zing dar thum velah a ni ang. An lo kal ngei dawn a ni. Veng hrang hrang atangin an lo kal ang a, hmun khatah an inhmu khawm a. Chu chu a chhan chu zanin hi thla bial zan a ni a, an hun duh ber zan a ni. Kan zui ru anga, kan hual anga, kan man ang. Mahse khawi hmun nge an pan khawm dawn tih hriat a ni lo a, kan phek zawn tawp a ngai dawn a ni, a han ti a. Raymond-a chu a bu nghat nghat a, Awle, zaninah kan kal dawn nia, a lo ti sam et a. Raymond-a chuan a tum tak tak a, a ti mai mai lo a ni tih Ramte chuan a hre chiang a, hnial pawh a tum tawh bik lo. A nih leh kal ve chui tum tlat a nih chuan va haw la, va mu hahdam rawh. Kan hnathawh tur hi zan rei lama chet chi a ni tlat a, zanah ka rawn be dawn che nia, a ti ve ta a. Ramte thusawi chu a dik ang tih Raymond-a chuan a hrethiam ve vek a, inah mu hahdam tur chuan a haw ve ta a. Zan dar sawma rik meuh chuan Raymond-a chu a inpeih at tawh a. Ramte'n a rawn phone mai si lo vang chuan a phone chu a en sek tawh bawk a. Dar 12 rik dawn hnuaiah chuan Ramte chuan a rawn phone ta chauh a. Hello. Aw, i inpeih tawh em? Aw, inpeih tawh lutuk. A that chu, tunah rawn tlan chhuak la, dur tlang lam i han hrut hmasa ang hmiang, Ramte chuan a rawn ti a. An inbiak zawh ve leh chuan Raymond-a chu tlan chhuak nghal a. A jacket hnuaia chemte hriam ber vawr a pai chu a awm em tiin a han dap zauh a. Ramte lo nghahna lamah chuan a tlan ta nghal a. Zodin flyover bridge zawnah chuan a ding chat a. Karisma dum chunga cigarette pet khu hlat hlat chunga lo thu chu Ramte a ni tih a hre nghal mai a. Raymond a rawn din rual chuan, I lo thleng maw? Kal nghal mai ang aw? tih pahin Ramte chu tlan chhuak nghal zawk a. Durtlang lam pan chuan an kawh chhuak dun zawk a. A hnung zawk a tlan a ni bawk a, Raymond-a chuan Ramte bike khalh dan chu a en pah reng a. Bike khalh a thiam hle a ni tih kawngkuala tlan dan atang chuan a hre thei mai a, zuam sual awl tak tur a ni tih a hrethiam mai. Rei lo teah Durtlang kawng chho chuan tlan thleng thuai a, Ramte chu tlan muang sawt a. Chung lai kawng sir vela lo ding fir fer leh lo thu kual deuh laih te chu uluk fe hian a en kual hlawm a. Durtlang leitan an tlan thlen chuan Ramte chu ding chat a. He lamah chuan an awm lo a nih ka ring mang e, a ti a. Ramhnuai khawi maw laiah te khan an lo awm daih pawh ni thei sin, Raymond-a chuan a lo ti a. Ka ring chiah lo. Heng lai thleng thleng kal tur chuan an bike kha an hmang em em ang. Chuti nih chuan bike chu kawng dungah lo an dar in awm si loh. New Capital lamah chhuk leh ang aw, tih pahin chak lutuk loin an tlan thla leh a. Kal lam ang bawka ulukin an haw lam pawh chuan kawng sir vel chun melh kual a, mahse engmah an hmu ta lem chuang lo a. New Capital pana an tlan lai chuan Ramte chuan a sana bun chu han bih zauh a, rei lo te maw tih chhungin dar khat leh chanve a lo ri der tawh a. New Capital an thleng a, bike atanga chhukin an han vak kual vel a. An rin lo leh beisei loh takin tumah reng reng an lo awm si lo. Kawngkhar te chu perekin a inkalh ber bur hlawm a, bike an hunna lam chu an pan phei leh ta a. Ngaizel lamah tih bak engmah sawi zui lem lo chuan Ramtea chuan bike chu a ti nung a, Ngaizel lam pan chuan an tlan zui nghal a. Ngaizel kham lung inphah phei zui mai an tlan lai chuan Ramtea chuan a sana chu an bih leh zauh a, dar hnih a lo ri leh der tawh. An tum angin engmah lah chuan la hmu si lo. An tlan zel a, Ngaizel leh Saikhama kawn inrihna an thleng titih tawh mai si. Ramtea chu beidawng rilru ang reng viau tawh a. Beidawng rilru tak chuan a bike chu a ti ding a. Raymond-a lam chu hawiin, Engmah kan hmu mang si lo a, kan haw hrih mai loh chuan, a ti a. Raymond-a chhan pawh nghak lem lo chuan bike chu a her a, a tlan let leh ta a. Raymond-a chuan ngawi rengin a zui ve mai a. Ngaizel tawn tirh workshop thlen hma deuhah chuan Ramtea chu inrinlawkna pawh awm lem loin a bike chu a rap ding chawt a. Raymond-a chuan a rawn su tep nghe nghe a. Ngati nge? Raymond-a tih pawh chuan chhang lem loin a bike side stand chu a tlawh ngil nghal a. Bike atang chuan a chhuk nghal a. Workshop a dah luh tur motor inhung kara bike puan a inkhuh chu va pan a. Raymond-a pawn a zui phei ve nghal a. Bike khuhtu puan an han hawn chuan an hriat ve ve hnu bike ngei chu a lo ni a. Engtin ngei va hmuh theih a? Raymond-a chuan ngaisang ru tak hian a ti a. Ramtea chuan, Sawlai lawk kan tlan pelh tak kha two wheeler workshop a ni a. Khalaiah khan dah lo a, helai motor workshop a lo inkhuh ve ngawt hian ka ngaih ti tha lo em a. Rin ang ngei a nih hi. Khawiah emaw an kalna awm a awm em tih i zawng teh ang. Kawngthlang lamah penna a awm leh awm loh ka zawng ang a, nangin chhak lamah aw. Tiin kawngthlang lam chu pan nghal a. Raymond-a pawn kawngchhak lam chu pan nghal a. Ramtea'n penna awm reng reng a awm lo. A rawn tih bal bal lai chuan Raymond-a chuan kawngchhak ban nuam tawk vela sanga thing ding mihring vawnna tih hriat taka fai deuh chu a han thlir vang vang a. Raymond-a en lam chu Ramtea chuan a rawn hmu ve chat a. Raymond-a chu rawn kal pelin ko pangah chuan thing a invuan chung chuan a lawn kai nghal thuai a. Raymond-a pawh chuan i he loin a zui ve nghal vat a. Ko pang an lawn chhoh zawh chiah a, hnim chu Ramtea chuan a han keu a. A thil hmuh chu mak a ti kher mai. Rahbi fel fai deuh a chhut hi a lo awm chho thliai a. Kawng atanga hmuh theih hauh loh turin hnim chuan chu thil ro chu hliah vek a lo ni a. Rahbi pali panga vel han kai chhoh chuan kawng pangai tak hi a pawh chho nghal a. Chu kawng chu tlemin a chho euh euh a. Kawng kawi lo awm chuan Ngaizel peng lamah chuan a hruai lut a. Thla eng uar mai leh arsi de sup sup te chuan mi tam tak lung ti leng mah se, chung mi pahnih kawng kal mek te tan chuan a chhen fak awm lutuk loh mai thei. Thla eng uarin thingkar atanga kawng a chhun en rei ruai te chuan chulai boruak chu a ti nuam lo zual ni berin Raymond-a chuan hria a. Ramte kal lai chu ding chawt a, chu kawng an zawh mek tawp lam la hla deuh taka mei eng va va chu kawk a. Raymond-a thin chu phu dap dap a, a kawr chhunga chemte dah chu a dap nghal chat a, thawm dim takin chu mei eng lam chuan pan phei ta a. Lunglianpui phen atang chuan tlema an hnuai lam hret ami mei eng chu an zuk en a. Chunglai boruak rimchhia leh thang nghur mai chu Ramte chuan enge a nih a hre chiang khawp mai. Hei ngei hi a ni a hmuh leh a hriat duh chu. Ralkhat atanga mei eng ni awm tak an hmuh kha mei eng ni loin mawmbati awmze nei tak kilruk nei chhit a ni a. Chumi chhungah chuan lung pathum hi a inphun a. Chumi chungah chuan lungpher lian vak lo hi a inchhawng a. Chumi chung lehah chuan chemte tle var mai hi a awm bawk a. Ramte chuan zawi deuh sap hian, Setana mai cham maw? tiin a phun sap a. Kawrfual dum lianpui ha chu maicham hmaah a ding a, hmeichhia ni tih a hriat theih a. Chu hmeichhia in a kut hmanga signal veleh chuan mi palian zawk chuan pawm chhunga puan var a intuam eng emaw hi a rawn chawi chhuak a, hmeichhia chu a rawn pe a. Raymond-a leh Ramtea chuan enge lo thleng dawn tih ngaichang chungin uluk em emin an lo thlir reng a. Puan var a intuam chu lung chungah chuan hmeichhia chuan a va dah a. A kawrfual chu hlipin ruak ngal ngat maiin maicham hmaah chuan vai thutin a thu a. Mipa pahnihte pawh chu a kil lehlam ve ve ah chuan an thu bawk a. Chung mi pathumte chu an phun bul bul a, eng emaw an chham rual ni berin a lang. Puan var a intuam chu Ramte chuan uluk em emin a bih ngar ngar a, a chhan pawh a che tlatin a hria a, uluk lehzualin a han bih a. Chutih lai chuan hmeichhia chu rawn ding chhuak a, chemte chu lahin puan a intuam chu a phelh ta a. Hai rual a ni ta lo. Nausen thla thum mi vel chu a rawn tap chhuak ngak ngak a. Ramte chuan chet chhuah vat a ngai a ni tih a hrethiam mai. Tumah che suh u! Fiak thak a ti chungin pistol kau sa nen Ramte chuan chu hmun bawlhhlawh lam chu a pan thla ta a. A hnungah Raymond-a chuan chemte hman mai theih nena inring chungin a rawn zui ve bawk a. Aw lo chhuahna lam chuan hawi rual thawt a. Ramte chuan zamna nei hauh lo tih hriat takin chu hmun ṭihbai awm tak chu pan a. Raymond-a pawh inring ranin Zawlah chuan a rawn chhuk ve a. Vani chu za lo zet hian a nui lui a. Nangni pahnih bawk maw? In huang lo in dai tawh a ni. Nungdamin in chhuak hauh lo ang, a ti vawt raih a. A aw chuan engemaw takin lairil a fan ruih hian a hriat a. Engemaw rawn thlawk ri hlup a hriat chuan Raymond-a chu hawi chhuak a. Bak lian pui pui lo thlawk nuai nuai te chu nichinah khan an awm hauh lo. Mahse tunah chuan an dinna lai velah an thlawk kual nuai nuai a. Thli a thaw vuk vuk a. Engemaw uaptu awm ang mai hian boruak chu a uap chur a. An bul vela thingah chuan engemaw kal kual sun sun ni awm takin a ri kual chhen bawk a. Boruak tinuam lo zual turin bak thlawk kual te chuan engemaw hlauh an nei tih hriat tak hian chik ngur ngur chungin an thlawk kual vel ruai a. Vani chu rap awm zetin a nui uar uar a. Engemaw rawn thaw fua chu hre hman mah se a tukhum ri chawrh bak chu engmah a hre zui tawh lo. Ramte chu chhuatah chuan a tlu tawp a, a hnung lama na zeta rawn nek tu avang chuan chiang zetin Raymond-a pawh chu a tlu nghal tawp a, a chemte ken pawh chu hla takah a paih leng dawr a. Enge lo thleng a hriat chian meuh chuan a hnunga mi pahnih rawn ding te chuan an rawn vuan bet hman tawh a. Vani chuan muangchangin a rawn pan phei a, Nang mi tenawm pa, I bialnu phupa chu lak i tum ve a maw? Engtikah mah i thei ngai lo ang. Lucifer-a fanu hi khawih pawh i khawih thei lo ang, tiin a nui uar uar a. Kan Pathian hnena kan inthawi lai chu lo en ta che, tiin maicham lam chu pan phei a. Raymond-a chuan chelh khawtlai a ngai a ni tih a hrethiam mai. Nang miten awmnu, ka bialnu kha i thik thu avangin i lo that a maw? Tawi zep lutuk, min duh anih chuan min beisei ve la. Mahse ani kha i tluk dawn lo tih i hriat avangin i that a maw? Lak tlak loh nu, i hmel te khan duh chi pu mawlh hek lo che mawle, tiin a han au zui a. A rin ang ngeiin a thusawi chuan a thawk tha kher mai. Vani chu engtik laiin nge rawn thlen phei leh pawh hre hman lo. A dar a thip zawk a, chemte chu darah chuan inchi khat vel dawn a thukin a rawn vit nghal pawp a. A dar ruh chuan lo dang lo se zawng a thihpui ngei ang le. Vani chuan hnai kelkawlah a rawn en a, a thawk zawng a rim nam chu Raymond-a chuan tur har a ti kher mai. A thang uih nghur a, a mit chuan a la hmuh ngai hauh loh leh a dam chhung atana hmuh leh pawh duh hauh loh tur chu a hmu ta. Vani chuan a lei chu sei zetin a rawn chhuah a, a dar thi chu a rawn liak a nih chu. Raymond-a chu a tre thawt a, Vani chuan nuihsawh tih hriat takin a lo nuih uar uar a, a nui chuan leite chu a nghawr dur dur hian a hriat a. Tan ang aw! tiin Vani chuan maicham lam chu a pan leh a, chemte hmawr zum tak chu naute thin hnunah tak chuan a zuk nghat a. Naute chu a tap ngak ngak reng a, eng emaw a cham bual bual hnu chuan ring zetin a au a, Raymond-a chuan a en ngam tawh lo. A mai mit chhing tawp a, pistol a ri thuai a, Vani chu a tlu nghal hnawk a. Ramte pistol hmawr chu a khu vang vang a, mi pali te chu an che ve nghal vat a. Kunga leh Hruaia chuan Ramte chu an pan phei a, pistol a ri thuai thuai a. An dam chhung ni chu chu mite pahnih chuan a hmunah chuan an mang tha ta a. Raymond-a chuan amah chelh mek tute chu theihtawp tak meuhin a han theh vak a, a dar hliam chu na hle mah se tun hi a nun chhan himna tana a beih hun a ni, na sawi theih a ni lo. Amah chelh mek tu pakhat zawk chuan naute-an mutna maicham lung chu a va su chawrh a, a lu chuan a ngam lo a tawng a ni tih hriat takin a ri rup a. Pakhat zawk erawh chu chhuatah tluin a rawn tho leh vat a. Ramtea chuan kah leh mai a han tum a, mahse a kap ṭhel ang a, Raymond-a chu kap fuh palh zawk mai ang tih a hlo vangin a kap ta lo a. Chu pa chuan theih tawp a chak a tlan phei chungin Raymond-a chu thlang lam khamah chuan nawr tlak tumin a rawn pan a. Mahse Raymond-a chu rang zetin a inperhsawn dawr a, a chut tum ber a lo awmsawn tawh avangin a force chak lutuk chu inveng zo loin a rawn sut tum tupa chu thlang lam khamah chuan a ṭe thla thawt a. Raymond-a chuan Ramte lam chu a pan phei a, I ṭha maw? a han ti a. Ramte chuan a lu a tuai nauh nauh a, A va na kher vel e, a lo ti nang nang a. Raymond-a chuan naute tap ngak ngak lam chu a va pan a, nausen duhawm tak mai tap ngak ngak chu a va pawm kang a. Mahse, Engkim a la fel vek lo tih a hmaa a thil hmuh chuan a hrilhfiah nghal vek. Thil dum hmul ther thur meng sen ra mai chu bati eng phe vat vat karah chuan a zuk hmu a. A hmelah chuan vani ngei kha a ni tih hai rual a ni lo. Mahse, a mit chu a tung kak ruh a. A ban vel chu hmul dur a, sihal hmul ang takin a ke leh a kut, a taksa pum mai chu a khuh vek a, a hmel erawh chu mihring hmel pangai ang a la pu si. Chu thil rap awm zet mai a han hmuh chuan Raymond-a chu tawlh hla dawr a, a che tlai hlek ang tih a hlawm khawp mai. Chu thil ṭihbai awm tak chuan a rawn zuan fuh hman ṭep chu a ni e. Mahse, insiamremna hman awm tawh hek lo le. Raymond-a hnunga lo awm lo thu chhuak mek Ramtea chu a bawh tlu nghal rawk thung a. Chu ramsa chuan Ramtea chu a ngaihven zui hauh lo. Raymond-a lam chu a rawn hawi a, chilthli tla duah duah chungin a ngur chhur chhur a. A taksa atanga thawm lo chhuak rap awm tak chu ngaihthlak a nuam hran hauh lo. Mihring aw leh ramsa aw inpawlh nuaih hi a ang ber a. Raymond-a chuan a naute pawm mek chu a en zeuh a. Chu nausen lainat awm tak mai chu engti kawng mah tlansan emaw tum hauh lo. Thih a tul a nih chuan amah chu thi hmasa tur a ni, tia rilru siam chungin ramsa chu hmachhawn ran a. A rawn zuan leh dawn ni tih a hriat rual chuan a persawn leh dawr a. Tun tum chu a che tlai deuh pawh a ni mahna, a nghawng chu a thip zawk a. Thisen a rawn dir nghal zawih zawih a. Naute mang ang leh thlavar chu a tap ngak ngak reng bawk a. A ke chhep rem tura ke tih chet zawng chuan eng emaw rap fuh hian a inhria a. A zuk en chuan nichina chemte thlauh kha a ni tih a zuk hmu a. Naute chu leiah chuan zawi tein a mut a. Chemte chu chharin naute hma lam pen khat velah chuan inring takin ramsa ṭih bai awmin a rawn bei leh hun tur chu a nghak ta ran a. Rei pawh nghah a ngai lo, chu ramsa chuan a rawn zuan leh ta. Boruaka la kan lai chuan Raymond-a chu chak takin ramsa ṭih bai awm lam pan chuan a tlan phei a. A chemte hriam ver vawr chuan a duhlah chuan a thai phei hrawk a. Chu ramsa chu leiah a tla thum dawp a, che zui leh tur a awm tawh lo. Raymond-a chemte hnu hma tang chuan a ril chu a tla chhuak pur a. Raymond-a chuan a va pan hnai a, muangchangin ramsa chu mihringah a chang zel a. Tunah chuan nula pian nalh leh duhawm tak Vani kha a ni leh tawh a. A ruang han en chuan chutiang mi rapthlak a ni ang tih rin ngaihna awm lo khawp a ni. Mahse, Mi hlauhawm leh ṭihbaiawm tak chu a chhungah a inphum reng si a. A thil sual tih rah te seng turin, rorelna hmachhawn turin a nunna chu lak boin a awm ta tih hriat takin a meng kur a. Raymond-a chuan naute chu pawm a, Ramte lam chu va pan phei a. Ramte chu han sawi nawk nawk a. Ramte chu a zi ṭalh ṭalh a, a rawn harh chhuak ve thuai a. Haw mai tura inbuatsaih lai chuan Raymond-a chu let leh a, Vani ruang chu panin a nghawnga awrh rangkachak thi chu a la a, chu hmun ṭihbai awm tak chu chhuahsan ta a. Tlangval pakhat thlanmuala ding reng chuan a hma a thlan chu a en ngawih ngawih a. A hmela lungchhiatna leh a mit aṭanga mittui luang zawih zawih te chuan chu lei hnuaia an zalh tak chu a tan mi pawimawh tak a ni tih a lang chiang reng a. A kut a rangkachak thi chu Vanlalpeki kum 19 tih inziahna cross-ah chuan a bang a, aw rawl chhuah meuhin a au rawih rawih a. Chu aw thangkhawk chu chhawntu awm lovin boruakah chuan a tham ral riai riai a. Awle, khati zawng kha a nia. Lehpekah chuan amah Raymond-a ngeiin hnuchhuina lampang a luhchilh chho ve tan tak tak tawh ang a, kar leh lamah kan lo inbeisei theuh dawn nia. The Adventure of Mister Black Wolf and Missus White Fox tih a ni dawn a ni. Hemi hma kar awlah pawh.